thing tang nu mo bung kwa na kabula mi pathuin azona chana ka pe khun hak niom taka min en reng chu han chan mai dan tur po ka shelo ni china thingpui kanin lai khan Dr. Robatan a tho zoi tial tiala amara omlo zeu zeu boka zanin hi kan dayang ema hriat lawa kanin rin lok deu ngai don ani ati a me nen kanin su deu ngal rengota numa zolin engtinge Brian asu kan thril fia don ni api kalsana du lo top box ya so ti son an pi tuin anin dom hlum mai don chu ni sia apoi e mai nukul chau chung hen ati a tu mai point Brian a hen ngai tu ber hloma ke ngei po kani sual hlema se mi hring chuan chaklo na kan nei veka Brian a chaklo na chu pi ni ti ka shebo nutrisial takania adam travele mayang ka ti chuan min lo en zau chung hen a pi chu en lea ka shopping mall apple vel so ma ka velek chuan alo ban ve mai bok la thla hel ti hriat takle ngai mel takhen a pi chu en vong thin a nuka tiulani ka shopping mall apple pe kai zo nu chuan supi hobla yei tu lewa inuina siam chenia ka ti chuan lu thinga ka ti lui du lem lo a mela hian ei tur ei chang na ka hmumiau lo ani numa zuali pasanga le Robert aten lo lu chuan ka ding thuaya zo thani chuan thila lo ei tir thei big cheni mo pasanga chuan nui chung hena ron tia ka zak viawani tu main kan ei tir thei lo lain pasanga bok chuan ati zuilia Robert aken chuan chik zethian mi lo en ve thonga amit beng chu hria thiama har alungoi lo ni mai hian ka hria boya ichiante pon lama sona nom nuala wa chuak ve te khai ipi chuinu nen kan lo ompuyange pasanga na ti chuan Brian na cheding ve hluaya a thalom borok tha hi pain kan chuak har velo konge Brian na po chuan lo ti ve maya I chawom bok sei thei pe chuan tlem tel mutum ro numa zoli na lo ti ve bok pindan na tang chuan Robert le Brian na nen chuan kanin zui chuaka Brian na mel ngui riai ka mu hian ke ma shom ti na lo om ve ringot Brian chu thian ten en ho chuan anin bezuya Robert ka zui ve te dai bok chaukalama kanin zui lu nu chuan dining chair pot chuakin kan thu du na Robert chu sir zonga ka en chuan in ngai tu mu mel deuh hian malama mila min en reng lo la a lo ti ta ka chuan ka mit kala son ve wata engtin ye mi lo mu thei jok le zo than ati zui le a yakut khoi niam nia pa hen oi ke lo ti wata Brian a tu mai point thil ei tura kan ti lai na ei du lo thoin min sang veka nang chuan ol sam deu ni ei tir thei bi ka a soi jong chuan Robert a chuan nui haka ama chu ka mel vat thung karina ngein Robert a chu lungoi lo ni ti ka hria engei soi om zia ka ti chuan Brian a nen hian in zum nai nei mi aron tia thian chaw lom kan ni aba ka dang om lo ka lo ti wata Brian a hin hnai lo la ka du ka ti kha ngai na lutuk su aron ti le chuan ka tong le to lowa enga tinge anaw hi thi klat mai le in be to lem lawin kan thu dun renga kan bo rok chuan nuam lo ka ti tak zet thin rima soi ka ni lawania dam thluama ti le po chuan ka chang to lo Robert ka pi tho boile deu to a chauka ro tlan lu pa ti tu chu me ni Robert a chu man mo dewa thoina tlan chuak zuya anu a chuan ka kal ve nga la pinan kong kharbula tang chuan kan bi deu renga Robert le home nurse pakha chuan an boi pui mol mola khum sira Brian lo thon mel taka ding ka mu chuan ya khongai tak zetani anu reivak lawa ka pi po chu ron pa ngai vele maya an thut chil hlom tlat to bo common room lama chuan in serial in me nen kan thua chan chin threin midang pon local bel ve zel boka dar som pahadrik don hai chuan me nen ho kan tuma ase ka hre ro deuh tlat thong numa zoli pindan na tang lo chuak bula chuan kan ho phot tur thu kan thrila in tiro mom lu tukania ati ve luam boka hokong a chuan me nen kan soi zui mol mola Brian a kha a khoi thlage ka pia zu lai pe ka chuan a khur vel mole alo tia thil makhi thleng sela ka pi lo dam thale se ka van ti tak ka ti chuan dik che mai lo ti ve thuai boka nin chung kan lu chu nu te lo lamenga chanchin min lo zot bok me in zanin po min dai pui to lo mai the ti chuan nu te chuan nu ka ul ve deu niang pindan lama kan so nuwa mama bula wa phei to turin kan hrila thuoi deuh chana kal ve mai boka mudona trong china ka pi dem na turin ka dil thlapa ka mut nuwa Dr. Robert bele in chanchin milo hril ve turin ka cha boka uzo thani phone rinia har chiang lo ti hriat taka kabulamu me na ti chuan
meng mang lo hian ka phone na lam chu ka dapa mo chuak deuh chung chuan oh hello ka lo tia le lama tanga oh ka hriat chu Robert ani athuron sewang chuan ka thu chuak lol mai bo zothan tun mai khan ka pi chu kal tai oh aron tia kanin biang na kan da chuan ka bulamu me chu ka kai thawa chanchin ka hril chuan ani po makti in na phok ve ngal kher mai khua pola var lawa sana ka en chuan dar thum le minute somli pani ni a me nen chuan kanin siama uno te chanchin kan hril zui boka in noilam kan chuk chuan nu te le pate pon lo pheidon chia kan pali chuan kanin zui ngala Dr. Robert ateina chuan min lo thanem man khop mai in chung kan lut che chu trapri kan threnga la kapi chu nu fel nga ngani boka ui tuanga khop mai aruang chun laron la chuak lawa me nen chuan pin dana mian tama wangin han lu wot kan hre deuh nen kan ding char ringota akuang tur pin dan chuan zon lu lai chuan aron chuak deuh sapa kabula ding me la chu mit tuitling piau chung hena oma pin dan chung kan valut veya kuanga motir turin loin bua sai meka Brian ero chana pi chu lo ku betleta boya ipi kha thla toro nuam dewa omangai nia trap chungin numa joli chona tia ai alathi lo harle dona lo Brian chona ti deuh tleta a trap hau lawa mase athin lung na tur zia chu mela lang chuaka a pi chu kalti ra phal lo ve hleni pi lo mengro kuang chunga da chen tumania imit lo mengte tina pi chu aw ruaya chang tu turero anom to silo robata le midang ho chon Brian chon roi sona mase tal na sakher mai kapi chu kuang chungan mutir nu chuan pindana tang chon an zon chuak le a chuten in boy pui chung chon khuwa polo war tan to a Brian a mel mol choni mu shom a u chona kuwa chuaka tuna hian tra vak vaka chak leng ti karing mi pania a inti pau khaului mai ni a pi kuang chungom to chu ko mola thil thleng hian thon em wange a om daneng kim chu a buai vekani ber Brian a hi hetia om ti reng chini lo pin dan laman roi chawula thang oime president niom takina ti chuan tlangwal pathum hen an kuwa chawa a zoi vek wange an tiang ang chona om deuh topa hun reilo te chung chau in hreman maila ama hi fel em maya kangai na man ve em khania heti maya voikan ma mule to lo tura kal tamai he shom ka ti ve tak zetani Brian pi thia tang in kar ni aliam le to a Robert point clinic a hong tran ve le to bok magdeu chu Brian hi mu turin om ngai meu to lowa kole sa po ka zong kwal deuh thina a thian de chau ka mu thin Robert po damdoin le clinic lama akal lo rei deuh wangin tunla chu buai the em a mudona kanin bethin ti lo a chuan kanin bekhat khop mai api boral no tang khan Brian hi ka ngai to deuh reng thina ka khoi wang ni thoma se ka ngai tu na tang hian akal hla hlei thei lo ani ber me manzana ador kalin kabula soidanin Brian a mu tho soya aroi le te soibo nutein Brian a chuan dam doi ti le zuvel chu in ngai lo tia ma se me khan zuri manam lu tu ka ti boxi api boral nu khan in siam thatna nei lovin sualam kong zona na man bel cha ta chu poi ka ti tak zetani tangai tu na Brian a omrang chu du lovin kain ti hara me in bua zo bolina tanga lo chuak chuan min ran nuya erong bol turin ka chuksan don chenia ka ti chuan o kain thlaka ke po kalo chuk veng halanga ti zuya ka chuk ta daya nutein en erong kan bol du na zan tlai chu pate polo ho ma khop mai ma mero voina bian lu pian chamani wangin choi khama tangina chuak laron holo thung choi lai chon uno te in kar le lama delia le to tu tho soya ka pe lo tak takani inaron ho toi chona pe om lo vek zel kum to pa ba ka lo ho le theyom si lo ati nang nanga arei to don hle ne mi zir zawanga mizoram lama yom thei to don alom apai ne lo ti wata ni chia nang phei chu Delhi han thlen chole phei chon lungle ni shile tak don te lo mai nu te ne lo ti ve boka me ne chen kan nuya choi khama chonu no te thleng sila chu ve nge ya ni dang zong eng ma ti tum ngai lo kha piang thar ve ta dewe mani do kan ka ti fel mol la ya uno te in min lo ko chan min ma mo na nei ani takin tin ka vapana enge ni ka vati chon mi lo en pa hian tunlai Brian ane ni mu thinem ani lo poni ni betrinem
chik ze thiana tia kalu ka thinga ai bengai lo ibial pani ti ka shelom ka bengai lo mu phe chu kanin mungai lo shim ka ti wata thilenge moni hriat wang hian engtini matak min ti le ka hlawani diktak chuan Brian a hi ka bial pani hleinem ka du'a ma se min du velo chuan ma jana ka ben che wang han pui ka ti nia aron ti chuan ka ma ding mek chu uno te ni taloi mo ka ti hiala Brian a chu biak ka tum thina a phone in off flat box sia anina kalla ina lo om ngai box si lawa a chanchin engem ne hriat ti nei chuan min hril ro lo ti le a uzo than uroba ta lo leng ania chauka lo lu paron ti tu chu me me ni a man mom hel te mai nia va phei vodro nui chunga me me na ti le chuan kanin zui phei hala roba la chu a mel monom khop mai safarum lama chuan kan thu du na nu te le pate te po thenoma an valeng phei dai bo azin ka ngai do na ati chuan kein vata khoya mo ka ti chuan champhaya alo ti ya karil ru te te na fanu muturina kal do na ni kan ring ngota karil ru hriani che kang chu ingai dan ang khani lowania kan dam doin ai oin nia ka kal do na lo ti ya a chu tiang ani hleinem ka lo ti vata robata chuan min en renga engti ka ngei lo hoang ka ti chuan ni thum ba ka cham lowang kom lo chungin clinic lama doctor ramtei local thinang at til zui le a in siam ka ngai se ka soi du ber ka soi to boka ka pheile mayang ati le chuan ka hnial lem lo thla tu chuan ka zui chuak ve nga la pon kan chuak chu ka kut von pa hian ingai danang khani lo tak tak ania iril ru lo ti ha mi su ati le chuan chu tiangin ka ngai lo ka ti kha ka lo ti vata iril ru nuam che lo ti ka hrialom ka ngoi renga tu mei chiang ya bial pa in son thlak na kwa kal tu ril ru nuam deu om the rengang ni mi lo kwa pa in ka ngai ngo tang che rei ni don lo ma se ka beng bula chuan ati ya ke pon ka lo ti ve vata a ho nu chuan ka ruak huwa hian ka hria in chuang lu le tamai lo chuan kong puya te kwal mai turin ge ta tang chuan ka chuaka boruak a thiang nuam boka ka jang hokin ka hria ka le lama chuan uzwala ka tok lola min mu chu lo nui hau mai arui le to ti po hai rola ni lo ako jung chelami lo kok chung hen zo than nui vur chung hen ati ya khoi kala ati le chuan ka te kwal mai khonge nang jok ka ti chuan nulak kan rima a lo ti ve vata mutuyo ani zo than mel tha ti pa min kalpel mai tum chu usual ka lo ti wang chuan ron hoi thale a tunlai Brian anenin hunga yem karel ro mang chuan ka zot taringota mo ve zeu vek chaklama nu thloi rim thin an tia nui pa bok chuan atia engma ka zot zui talem lo karel ro te chuan a pi thi na kha tur vewe mo ka lo tia ka lo khong ru ve te reng nen hetiang mai maya alo om ti ka hria chu ka thina rim deuh tlata in chu ka lu nu chuan mama po lo ho to a kan la tur nei le ni om takhen uno te nen chuan an lo in siama uzo than ubraina accident a me main lo thon me zeta ti chuan mo ka lo ti vata kanu le pa te po dam doin laman tlang hala mama nen kan vakal venge me nen hen lo omula chanchin kan ril don cheunia uno te jok chuan phan hom hel je thena ti zunga trong po ka trong chuak mai lo mama nen an kal tur chu me nen chuan kan vatla a oi ubraina chuang tin ma om lo ram se me na ti chuan ka hlau thong tak zetani engti accident ye nia ka ti chuan ka hrebik che lo kanu soidan chuan rui chungin bai ka khal ni ome a rui lo pona speed sang ania a rui phei chuan me na lo ti wanga kamit sul hian ka hria me nen chuan chanchin ngai changin in hoi lama chuan kan thu renga dar som le chan ve vel ani tain ka hria ma man mi lo kol kha Brian chu aku drop pel deuh ti lo chuing tin ma om lo thuron soya ma se bai kero a che ve deuh viau ni om takani kanu te chon lo ho me ka ki chu dam doina ka rek don nak tu ka class ka lo mayang ka pain thla tir mai ro ma man ati le chuan ole kan lo ti vata revak lo anu te te pon lo thlenga a ang zui hlaklaka Brian hi chu boi thlak zong ani chung ko ti boi tu ni hi nuwa mati zo ke monile ati chuan patena lo khap vata ringot zel che hian mani loka pina boral sana ator ve te lulnen anavak lo kha van nei zo ka sin uno te ni lo ti chuan ni danga poni se buaina hi achok chuak je hrim hrimalong in chuan la tel lo le rui buai bok nu te chana ti le trala uno te tong le tum chi atia chu zong kan buaina turani ve lo chu atlai to
mudon ang patian lo ti ya me nen pindan lama kan chho zuya mai ka phi zo khumlam ka panchu ka phone lo ria arobata ni ya kalang hal fata imuto em aron ti ya o hei kamudon chi ka ti chuan ani chu ka in siam me ka kamamo turvel ka ngai riau che aron ti ya kalong hang che iman huna kanin bedonia ka ti ve vata da maya tum chu Brian chu ngi an kan tile shama van doi van nen tiang hi ni mai aku dinglam ro pel dewa chun aku veilama pil dewa a maya tak pe chun helmet a khum wange ni a khem lai pom shan lo ron tia ka manuam de huaya a that hlau chu ani insiam pho dro ka ti le chuan kanin biak na chu kan da a me nen chen kan mulok thelo ve ve chu kan ti tarenga u Brian hi chu mo atle rol chu tirvel ka chun tiang hi ni ngai lo mishing hi kan lo in thlak danglam the me chen ati de wangwanga Brian anu tak hi la da mem ka ti chon o la da me u Brian anu chu mo mail thalo tu ka she ve de mana lo ma ti chon she chen ka chak zwal sawa u roba tale Brian hi anin mil lo view me ka ti chon ka she thiam big lo u roba te chon a duat ve view chon ka shia u Brian a boina tluk lu pona ma vekina lom boi pui ti le a ka lo ngai thlau lu view ki chu mo zo than numa zoli chu fel view ma se mi pasala lu lan hi chu ti dik lo ve ka ti ka chana ka da phi chun ki chu Brian anu hi chu ni la ka rap thlau viewang thu tak zithian me chun ati zui le a ka pa po khana dam lai khan mi pa ingai zong turani mi pa ni lovin na ti chin Brian a po hena dam doi ti lo chu thil sual ti khat view tonia ka pi kha thi lo se chu tiang hen om lo wang mole Brian tan chun a pi kha ama choi len tu ni ve sia ati le phei chuan mitla Brian a lo lang ringota Robert nen kanin text en hu chuan me po bial pa ve deuh reu nen anin bi a azin pe lo thu ngot minon sil thung zingkara kanuin min lo bi a inautin an ngai to che aron ti chuan ke phun ka ngai to cheulom ka ti ve vata thlathar chu i pate te shilla exam zwa in chol don thawa reidon lo ma se lo ho ve zokla kanuin ati chuan nia no te ti chu lo soi pui do nia clinic ka kal thin se hei a boi thak mai thei ka ti chuan ni ve tho box si eng poni se ke mani jok pon rei lo te cham tora local dan kan lo ngai to do nia atia nia a thalo ka lo ti ve vata tuk chuan kan ei lai chuan dam doin lama ka kalok do na nia uno te ne lo ti chuan no te lo en rol vata engei vatianga ti thei tak tak poi nei chuang lo chuai chuan Delhi lama ikal le trep to ima mo tur lam khom zok ro no te ne lo ti ya kama mo tur chu Delhi lama om vek lo om lam khom ka ngai lo lungoi lo ti hriat takin no te ne lo ti vata enge tinge Brian hi huwa te me ma ipoi soi nei po ni hleilo uno te bok chana ti le mi patha ani lo ka ngai na lo ani mai no te chuna lo ti ringota dak se dikani wangson na sual ta viau ti na ni lo anuna har sana nge to eng mai hriat pui lo thin rim zeta uno te na ti ve chuan enge mo inin nial reng le no te nu po itima ma thin lal than tluang i po inu chang chu jot thin su patia chuan lo ti ya uno te chu tho zui ta da ya me nen chuan eng ma po soilo chuan cho chu kan ei mol mola choi khama patian college lema min thla thung taxi ho mai turin me hril boka class tan don tre pa chuan Robertan achu che thu min lo hrila tluang deuh kal turin ka cha zui boka class kan tana lunch break a Nancy nen canteen a kan chola mama bial no so mile a thianui milo zom ve bok last period kan nei lo wangin clinic lam ka pan ngala mi lo la thleng lawa chani nen chuan doctor ramte lo thlen main ti turang ang chu kan lo ti ngal mol mola ramte lo thlen nu dar thum le minute somli panga vel tang chuan inen tir hun kan hong hala rin ain dam lo inen tir turan lo thanem phian mai naute mel thadeu mai pakhathi inen tir turina nui ne lo hroi ve a adom lutuk le nui du lutuk chu lom om reu tak tak mi nen chen kenin pom chok de seka a chumbok sia pom rei chana rit phian mai le nga daruk le chan ve rik don tre pa inen ti ran zawa ti fel ngai kan ti fel nu chon ho turin kenin po cha ngala nutein phone in mama min lo hroi tura a local che thoron soya clinic ko ta chon ka lo nga ka zothan karolin lo ho mai te che doctor ram te na ti chon ai angai lo mai kana min lo hroi don kalom lutuk ka ti chuan
chu ti chu ani le o ron ti paina scooty ti nungin atlan chuak nga la Dr. Ramte hinu ani to a ama hinu thaulam lian ve ngowung chinia anui du em a abulom hinuam phian bok refe ka nga nu chen ma chu lo thlenga traffic azam na sol tu ka mi lo hak re maron ti vata rei ve thawe ma se poilo ka ti chen an nui de sunga motor ni lo in bike karon kenga zana two wheeler po traffic jama kan tang chunia ril tram to ne nen rem lo thin khop mai kan tlan chuak le don chia tia ka phone ri wang chen ka bek chong hor dar dara kala ngal vata Roberta lo nia kan thleng chi o aron ti chuan in tluang em I chaw viau lo mo ka ti ve vata tluang ni mayang chu ka chaw lem lo ma se ka ngai che a aron ti ya kan nui de suka til dang ron soile chuan motor ri beng cheng lu tu ka wangin ka hre hlei thei to lo chuan ka da taringota kan veng chunga kan tlan lu hu chuan ma chuan Brian chung chang min hril ve sap sapa a soidanin voin lama a chuak ni om takani dule I choi khama kan phei ve zoinga me tenen ati zui boka in kan thlen nu chuan nu te in ka chawle chawlo min lo zot vata ka chawlo thu chuan ka chang tak na ma se ruk tak chuan voin chu ka chaw ve reng mai uzo than lo han thlak la choi kalo siam chungin me na ti chuan o le ti vatin in chung lama ka chho nga la in sil ngal zung in ka in thlak ngal vata ka rel tram ve to bok nen in hnoi lama chuan ka chuk ngal vat ka choi chu me chuan min thut chil deuh renga lunglen wangten I choi te lo tui lo nge o min fiam ti hrial zeta lo ti chuan Dr. Robata ka call le to lo ti ka hre chuak chia ni china khana tong ka hre tha thei ta si lawa choi khama ka biak nge nga yang chokai kham nu chuan Robata chu ka call zui ngala zanin daria ta tangin seminar kan nei dona kan bang har mai thei milong mut san mai ro kan ban huna ka lo hril don chenia ati zuya ole thalom ka ti ve vata anin lama kan len phei tur thuero ka hril tabik lo nu te kan hril hnuwa ma male me nen chan Brian atein lama kan pheya in leng dang pon lo om nola in va fel ve lo thura u pasanga chuan lo ti vata reilo te kan thut nu chuan Brian chu apin dan lama om ni chin deuh khana chen dang te pon ho ve chi an choro u numa zolin ati chuan kan hnial lo khop mai Brian apin dan lama kan chho chu lo mu hil daya akut an char sak ka mu chuan tuna mu hilai mel jong nen chan kalai nat reu tak zet thutlenga chon thuin kan ngak deuh renga ma mai ro khuma awa thuthung mo tuna mo a phone mi bia in me chen ati deuh hluaya a phun deuh sarsara uzo than ka thian te lo leng ni chu ka wa ho phei meng o an ho ma chon ka lo phei liang man mo zetin me ju chuaka minute som vel nu a Brian chu lo hara ma man a thutur chu lo pui vata vakal nailem lo chuan kala thurenga Brian chuan min lo en zewa kalo en ve reng wange hoi san rang khop mai ma manen chuan an phun deuh sura an thu soi chu ka hre phalo vel chia lenghal an huwa chuan ma chu ding deuh vut uzo than kalok na tur kaneya heta lom rilak kalo lam leng che alo ti chuan ma se khuangi kaldon ka tivat ka zona po min chang lem lo chuan ka reilo wang ati supa Brian athil ril rule sar chung chuan a chuak ta daya rel runom lo deuh chuan ka thutna po san lem lo chuan kau cha chuan ka thurenga Brian a chu lo khu khar chuan ka en vat tuimi lo pelok te alo ti sup chuan keima mo en kok chung chuan ka lo ti hewa nangma lo pindan chunga midang an omami thingtlang nu ngeom zeta lo ti chuan thohak pain ka thutna tang chuan ka thowa a khumbula dokan te tui botol chu banina ma chuan ka valeka ka kut ka mang theile ne minin tiro alo ti chuan enga ka ti vaka amit ko lo san uk rengot thate te chuan ka chunga chuan ka tullu saka adu to ka in nuwa a moyalia khu zeu chu ka lo en deuh reng khuma chuan ka thu ve maya engtin ngei accident theya ka ti sep chuan min mel deuh ngur mai ka rui wangin alo ti sam e chuan rui hi nuam viau mi ka ti let vat rui chung na na chuan nuam me aron ti sup soitur bo ka hrelo ka ngoi tareng ida mem alo ti chuan ama chu ka en vat keima mo ka ti chuan tho chuak hak pa in nangma lo midang an omami alo ti sup o dame ka ti vele maya tulai chu kanin mukha thin khop mai tro alo ti le chuan atong kameng kim mai hriat nuam lutuk chu ama ani lo emo ka ti hial
mu turiom ngai hei nem ka ti chuan aron nui hok lal Solomon abak nang ti chuan im hu pe chuang ami tak taka ingai viau takanga alo ti chuan angeiom le fu to lal Solomon ani lo ka ti chuan ibial pa chi tan ve hle maya ner sak pa hen lo ti ya trong le tuma ka ang zo to chu Brian chuan mi lo hnai chil thutin ka hmui chu hmui naron khar chil mia kanim son ngal popa akut an char lo lam chuan a hmuai tuai zeu pain lal Solomon a fo na ai chuan a nuam jok lo mo alo ti chuan tenom lutuk engai nge min nga ya idu hun hunai fo tur ka ni lo thinrim okhur dar pa ka ti chuan mi pai ma mo viau ni chuan ka omania ibial paina pek thelo che khopanom na ka peng che min tham lo zeta ti chuan chutiang mei chia ka ni lo khoi tlak po ilo ni lo hi ka hotak zet che ka ti chuan ron kiai suk ka u hian kein ka pek thelo che nge pek big che alo ti chuan mak ti zetin ka en reng enge soyom zia ka ti chuan zo than fel ka om dan hi hria thiam lo tu me su aron ti chang run mai ka hodon ka ti ta dai chu soidu la nei niom takhian min lo la en renga kain her chiat chu athuron soi wang chuan ka ding leri ka u hena du tak tak che moti me su inat lutuk main kal sanro alo ti chuan hoilet lovin rei fan ka din nuwa pindan atang chuan ka chuaka numa zoli te bula chuan ka ho tur thu ka hrila an nu pain kong ka bul thleng miron thla bok in ka thlen nu chuan me le thian te chu sofa room lama an lo lain ko ma pindan lama ka chho tlang ta daya mama bula ka ho san thu chu texin ka hrila me lo muthun khak lem lovin ka mut san ta dai thingtlang nu mo bung somna naktu ka tang chuan robot a local theitonga kan boilu tu po zia dewang Dr. Ramteina ti chuan nia kan lau ti deuh sapa kan ban hu chuan texin ka hoa robot khan dar sari vela chuan kan lo thlenga nga tia tuna sari le chan veri to a an lo thleng to mai theini kan in zona taxi ding che chu poisa pe felin ka chuak ngala zandangang lo takin me in choya min lo ngak te miala chokanei molmul lai chuan common room lama robot aniom tak tong ri ka hria tangai thla chiang dewa ma nge nin ka hria choina kan ti fel zo nuwa ka va phei chuan robot ange lo nia hei yu robot an thil thadeu lo hon che ni an nu te na lo tia robot a ken chumi lo en verenga alo nui sanga ni thum lekin mulo maila a che riawin ka hria toilet bag ang deuh reuh hi pakhat ve min lo pe ya ala rit phian zui abula chuan ka thu ve maya nu teile paten en chuan an ti molmola naktu ka uno te kal to dona wangin me le anuin an en siam puya pate po pindan lama lut zui dai mai robot a chuan milo thut nai deuin ka dara min lo kwa kabiang aron fob zawa ka ngai to lutuk chia ril ruya ron ti chuan ka lai deuh chu kan nui ringota eng mun soi chuan kan ti dun deuh chara karil ru thuam hi zo chi ni le ni lo ka hrelo ifanui muem ka ti chuan athu soi lai chol meu na ngoi ta daya kamita tak min lo en chungin aron tia robot ro hlu zuala POV zo thani chuan makti mel deuh hian min ena amit menga tang chuan zo namit mengina khat ti ka hre thei mai bok ngai koi su o ka ti chuan ai ka ngai koi hleinem alo ting hala ma se aum da na tang chuan ngai koi deuh ti chu hai rola ni lo adam thamoi fanu chu ati le chuan relo te ka mu zoka chu zong chu ni mai kum nga ni ve to a alo lian ve to reu lutuk ka ti chuan inge tinge inin nei mai lawa in thlashun melang reng deuh hian ati a ka ngoi deuh wangwanga i soidu lo puna poi chuang lo nia ati le chuan ka hmangai lo wangin ka tiringota min lo en vata akut chula kangin ka fob zawa ama chu en let ve pa in kanu puitur chu ka hmai mei chia chawani turani diktak chuan kiminen kan fanu defni hi kan ti sual wang leo piangania mase ka thi sen ka fanu hi ka thla thlam ngot thei bik lawani champhai ka thlen ta ka chuan ka tlo lo thei lo ka ti le chuan zo thani chu a mela zo na tam tak ompo kha ka muto lem lo dari le minute somli panga vela chuan ka chaw ve deuh sia ka ho pe photange ka ti a nia I chaw veu takang vamu ha damro alo ti ve vata pona kanin zui chuan hu chuan mutui o alo ti sep chu
abianga ka fo sak zeu nak tu swing class bana ka lo lam leng che khati chuan a bu ngat mei chenun ngil takani ti hi bula kom tampo le ka hre tam zel mai don zong ani hi in ka thlen nu chuan ka nu le pan lo lam menga ka zin na chung chang vel thril hlomin kan ti vele luama theno ma heni leng phei fo maya chana ome moni le ka pai ne lo ti chuan kan nui ringota no te nge zo thani jok so ne o ipa nen hen kan lo in rin sia ka kanui na ti chuan zo thani te chu kan brain na ne nai ngai zong ni lom ni ka pai ne lo ti wat chu kalung ni lo ang reng aw yom lo e mai kanui ne lo ti nga la engma chu ka soi ve lem lo ka lo hri suala ni don chu ka pa chuna ti le wata repo thu lo in chung lama ka chawa pindan lampan mai lo chuan brain a room lama ka peng le ria pindan chunga chana lo om mi lo zui le nga la ka hoi kwal thua ka mu mai lo wangin chua mai ka tum chu bualin lam a thom ka hria ta wangin chuta chana omani nge yang thut na chuan thuin ka ngak deuh renga alu kham hnuai dam doi dip in pek thlap ka mu chuan ka thawa ka pan hnaya ka lakang dewa tuemo hian hnung lama tangin a ron ban vuta tunge ni ken chu brain ange lo ni a engtin nge thom nei hau lo bualin atang lo chhuah thei chule enge lo ti tuma ti pain dam doi kha ak thale nga la tlai khan ka lo thlen lai khan i lo chuak lo wa ka lo ho to ti hriat lo takin ka ti ringota ka hreng ka phalna lam ha solo in ka pindana lo lu to su ati chuan i tha zelem ka ti zui shama ni muang hian ka tha khuma thut pa chuan a lo ti ya thut lenga chuan ka thu ve wata in matona kan thut chuan a brain a chuan min en deuh runa eng tika nge simitum ka ti chuan eng chumo a lo ti wata itana thami lo thil ti reng hin nuami ti mia simtum to ro atlai tak tak ma hian thataka ka ti chuan inuna chau khan boiro ka du dan po kanun theilo lain nanga du dan phei chuan kanung don lo shim shim ati deuh maka ka thuna tangjan ka tho vuta ke chuan ka mai je wangin na wang chein thu tha ka hril thin che i hre thiam du lo loi ni chuan i thu le ti pa chua mai ka tum chu brain a thuron soite hrepa wang chuan ka ding le ria chu i ril ru tak tak nge min tial na ni soizo ngeyom je thian lo ti a ka hoile le ngata inu fa hian mi din mun lo lan bakin thiam lo inu in kanu din mun nangin ka pa la ka ta fa patha ka ni theina min lak sak bo ati chuan nang hian fa patha ni tum ngaim ni ka ti ve khera i lo lan ma ka chuan tum thine min chau zeta ti chuan ma har fim che lo ti ka hreta wangin ka chang zui du to lem lo mutha dami ma moni kha ka ti ta daya athu soipo chunga thla du to loin ka chuak ta dai ka pindan chunga ka lu che chu khuma chuan mu in ka tho chuak deuh ham hama brain ane na bo rok thalo nei reng chu ka hne tak zitani achang chuan ke ma nge poi ka indem thin kanu bula po ka soifowa hetianga mi pasal em lu lan tur hi chu ni lo wasin mole ka phone lo ria wang chuan ka ngai tu na tangin ka hara ka langal wata karin lo lutukin lalfam kimi lo ni torang zan re anga tan nge mi lo kol ka tingal muka masele la matang chuan ka fanu o lo ni ya apa engei ti a ofia zeta lo ti chuan ka tho hala buite kamudon chi a engei ti jok thadeu chuan ka ti vele maya kangai che a aron ti chuan ke pu kangai che lo khongai nu oma ka ti leta anu chu ain buala alo ti wata angoi deuh wangwanga defni te reu chu min beto lem lo chuan zange mani aphun mer reu da tamai lo chuan ka ngai thla deuh renga akha tokin apa lo ti le thina me chenau pangkum ngami ti taka atong po fia to khop mai anu apa ka bia defni na ti chuan kimi chuan bol zo to ni mai thei ringot zel hiana ati deuh po chu ka hria hello ila ome maron ti chuan ka lo ti ringota azelo tak tak phone khoi hi lo thiam to lu tuka tin thu pha choi zum zunga khoi tam tir lu tuk lo kha thania ka ti chuan nia i thleng tluang em aron dia ka thlen tluan thu ka soi ve ngal thuaya da ngal mai ka tum chu ka tu soi khai lo ngai tu chiang to em kimi chuan atia ka soi to kha thil thleng ngai lo tur ani ka ti to kha ka ti chuan kan fanu hi keima chawin kumwa chung ka en kol to nu le pa thla zar noi om hi phui ti ve lo mi ati chuan soinon le ka du lo ania mang thau ti pain ka da ta daya
ka mai chu ka tuai puata ka dinga ka te kual sek bok nga tinge mo eng tiklai mai po hian mani tokin boina neu neu hi ka nei reng thin le lalfam ki mi po hian ka du lo zia sha reng chung hian eng tinge min nei hi la du thei jok ni ka hring nun hi ka kham zo thani ka ngai tu chang ro chon ka ha da mem loi bok si zo than Filipio vi chome thar vok om lo ni hitro chome en pa chon nu te chon ati mol mola nu kan le nem to em hi ho tong u class kan tla nge nin mel zetin me chon lo ti mol mol thung ngoite zo than inuin don fo kha voina ami lo thon don kha ati chon o nin ka ria sumo jing chu ka ka lo thonam kha chu ti tlaya chau lo thlengang khati chon ipate mo mama ne mon lam man e mang chu mo aron ti a taxin home u kan bor si nu te chon ati zui zata anunga joining khai bor to chungin me nen chon kan zui dat data chung ko nu ber bazar ti taka leitun ne wa she box sia kan borang rang khop mai taxi kan lang nu chon thui po kan tlan man lo traffic jam a kan tang hala first period chu kan nang man don talo ni hi me chon ati nang nanga zo than nang choma class nei lo mi nu te na ti chon o von chu chon hulam chau kan nei ke lo ti wata kan siar kan call mai nga kanu wang vek ti pain me chon phone chu khoya nu te le driver chon in be mol boka dar ko le minute som nga vela in kan thleng thei shama me chu in siam turin in chung lama chau nga la nu te nen kan thil lei ho chu kan da fel zui mol mola me chu cho po e lo in college lama mama na vatla a nu te nen chau chon cho ka ne ya inu la hi thili ron thon reng mai atana boi thlak don te reng nen ama a boi ve thei bok si ati chon tunlai tak chu no pang school an cholai nia a boi lo lai takalom kan lo ti ve wata izir lai te hi ril rup pe de wai zira ngai ni o cleaning kai kal thin hian izir lai ti boi pha don chon bang dai ma la poimi lawania pathian zara har sa kan ni shan lawa nu te chon ati le borbora a min ti boi pha le nem ka zirna sian so zong min tum sak vek to pocket money tur talin tum ve the te chu ka du lom ka ti chon a that chu tha thawa in thlashung ma thin kan chung ko member ang chen om ro ka ti kha a ti zui le a choi kham chuan ka in ti fel sok soka mama po lo let le to boka class kal tura ka in siam zon hu chuan robot anen kanan in be zui le a min ngai sakna ti lang le na sa hle to college lampana kan tlan lai chon uzo than ubrai na hi enge ngai dan mama chon a lo ti te da ya eng ti zong in mo ka ti chuan adu mel reu chain ka ri a o yom lo e mai atin ka chang wata I chan chin hi min zo ring zela ma se ubrai na hi chu ler ve reu lutuka a lo ti le a ubrai na hi chu thenang bakin ka en lo ka ti chuan na bu muta urubar nen hian inin ngai zong ami a ti chuan ka vamel wata tlang taka ka ti chuan na thalom uroba tai chu fela ma se ubrai na chu adu ve mel ro pui je sia nui ru chunga ti chuan zalo je thian kanuya college kan thlen chuan class lam kan pan ngala brain apo kan tok hlol mai bok adam that mel to khop mai mama ne nen biak lai chuan ka lu san ta daya voin jo ko mi nuam lo ru riau le ngal tak salama ni hau si lo hian thil thalo lo thleng turang mai hian ka ria min ti har wang lo zo ve kani class kan ban hu chon mama bula urbatan mi lo hroi dona thla ka ngai lo mai o ka vatia o le lo ti ve wata college atanga ka chuan hu chuan brain a motor bula loading hi ka muwa abula me che pakhat kan section ami hiding ve boka a bike ka che box sia motor khal ta dai niang rala tang chon mi lo thli renga manjana che dan moi lo zet ka ngai to le thian ka thina la rim trun the rei po endu lovin ka hoi son ngal wata gate tanga ka chuak che chu robot a mel ka mu ngala a mel ka mu to hi chon anuam ka ti thin motora kan thut lu nu chuan voin lam class se chu nuam em ati zuya apa ngai ni mai ka lo ti ve wata voin chu clinic kan hon rei lo ni nia I chau mel box sia ho vele mut ngali ma mo do ni kha ati chuan tugin jing ma dewa kan bazar box sia mut ka kham lo dewa chu wang ni mai thei ka ti a I taksa chak lo de poni mai thei sin na lo ti zui vele moya clinic lam kan pan lai te chuan ka mut hlu lo chawa ka ham deuh bai renga kan thleng chu robot a chon min lo soi dewa ka har chiang lu tu ringot
kalau mutlu tak takelo ka ti chuan an nuya kan lu nuwa mi le chani pon lo boi to kop mai ke po chu ka in thla ka pui zui ve ngal wata inen ti lak lo lai chuan man mo deuh hian Robert hi pin dan chung tang hin aron chuaka mak ti deuh hian kan lo en deuh thapa in lama ka hongai naktuk lama lo son sak mai ro ati chuan chan vak ngai na po kan threlom lo Robert mit menga hlau thona ka mu khan thil thalo thlenga omani ti ka ria man mo deuh chuan a chuak ta daya ka en zui renga in thla rung deuh chuan dam lo ho chu Robert an ti turamin tiangin kan hril ta hloma an hre thiam ve khop mai taxi line in lam ka pana karil ru nuam hau lo Robert a khati taka man mo ho chan kha enge niang ti ka ngai tu a in ka thlen chuan me chuan e rong lo bola khonge inu te ti pa fridge lam ka pan chu uzo than me chuan min lo ti chuk chuka enge ka ti chuan mak ti me chu aron ti le a eng chu mo ka ti le chuan eng lo Robert a fani na nu khan aron lu khunga me chuan zoi ang reng tak hian lo ti a ka benga ero ari ring viau mai thung Robert ro hlu zola POV ka ma thumek lalfam kimile ka fanu defni chu ka melton chena thinrimin seru chau chungin kain hum na sale kimi I chungten heti inon kal ringo thin riem ka pain dam thlo ma ti chuan kimi chuan min lo ena alua thing wata ei kanu kapa ke chuan defni malam hun tu ri ka ngai tu bera Robert bula po hian ka soi to a dik tak chuan ma hi chuan min nei hi du lo lu tu ka ma se a soi zo ma chuan ka ding vuta lalfam kim thoro voina holeng cheu thinrim zete ti chungina kuta ka wachela ai ka hodon lo tin a treu ve lara akuta chuan ka mer sak chiam ringota thoro ka ti chu ka ti zui le a mel po min mel do lo boya enge moi ti le kanuin hlau thong zeta ti chuan lalfam kimi chuan chu rem changa la in akut chu alavata rohlu zual khatianga phai zak mi lo em ni ifanu om lai le ngalin ka paina lo ti chuan lalfam kimi ngot chu ka mela boidei kha pindan lama an roi choro ka pa buk chuna ti le a kanom puinu la chu lo kalwata inchung lama chho pui mai tum chu ka lo danga khoi ama kal lowang voina la champa an let liang ka ti chuan ngoiro izak mi lo mi ifanu ni kha ka pa chuna lo ti deu shoka kanu chon chong le to lo tur min ti niom takhena mitin minron hria tir vat bok tiang em ka pa ka chunga thinrim hi kala shelo patlan le nu dui ten omve bok nen ka in sum sham ani har sati deu chuan ka thodeu hala defni chu kan nula chuan pindan lama roi chawa lalfam kimi chu mong chang hin a thua ke ro chu kala ding reng thung kimi diktak chuan ma khan boitei pai than ti lai vel khan palai nen ron zui to tur che kan ni renga kan ro ba ta ne blutuk wangin tun din muni kan thlen pha zielo khop mai ka pain thu pha choi pa ti chuan ka thinrim lutuk chu ka sa chuak vekin ka ria ni lawe ka pa khati hun lai khan kan la nau pang ve em pokolom lalfam kimi chuan a lo terewa tong mai ka tum chu ka nu ka va mela a mela hlau thong mel ka mu wang chuan ka in sum le shama tana nangle pu choi hen min va palai sak mai doni munile arang thiang bera palai nen kan zui ngal mai lo chuan tin ka pa chuan patlan na chorona niamole kan vakal va chunga yang patlan na chuan lo ti ve mai boka enge palai kalangai na nei ka tum reng hleine ka ti le chuan rohlu zual ngoi makro kimi ne na in nei lo chu ka thutluk na turani ka pa chuan lo ti ya ka pa ka hmangai me lo mei che min nei lui tir tum su ka ti ve le ngata fa in nei to inin nei anga inin hmangai na chu lo piang chho mayang heti hi kan ni to kimi hi inei dona nirengot aron ti chuan ka tho hok ringota Robert ding reng lovin thuro nu dui chuan dam da phian lo ti ya ka thinrim lu tuk chu tong po ka tong chuak thelo ka pa le patlana chuan palai chung chang chuan soidu na lalfam kimi ngot chu ka na voi te khat pomi lo en ve du lo te thup cheu chuan thoveng je ta nung lama tang lo ti tu chu ama en kher ngai lo in Brian ani ti ka ria kabula lo din paina hoi kual thuaka kimi mu chu makati deu nge ni en deu vungvunga tunge hei ka mu nu wang ve ka beng bula lo ti deu sursura chan po ka chang chak te shep lo lalfam kimi chu lo thowa Brian idam thin mo akudron lek chu pa hin lo ti a
Brian chon ban vata min rielo alo ti thuaya Daphne nu ni kha kanu in ron ti chon ukimi khamo Brian chon ti deuh hluaya ukimi ifo tang to ve ka hai che lom Daphne chu ilo hroi ve lo mi Brian chon ti ngala tho typic visual tak zet pindan lama oma fam kimi chon lo ti ve maya engin lo ti don reng reng in lo zin mai mai nge Brian na ti le chon fam kimi chan min en lo chang ta lem lo chon ngoi da ya Brian heta local te ka paina ti chon kal ve maya ka pa chon engemani hi zo yang reng takin a shila Brian chon min lo mel vata min mel rumang reng hlebok ani pusang kan vo phei potange pu cho ya po chu ko lo bianga zana kan lo leng donia patlan chon atia anu pa ho tur chu kanu le pa chon kong ka thleng henan wathla Brian apo za pa lem lo chuan milo zuite ti pain fam ki mi chu ka pot deuh dor dora ala tang ve tang zui le ngala ka le khachian na room lama ka hnuk lu ta lar fam kim minente ka ti chon lu lu zethian noi lama mela minen ro ka ti chu ka ti le chon mit tuitling chau hian min lo ena ta khoi ve le deuh bok si ngati nge mo mei chemi tuitla hen min ti chak lo tlat thin le engwange he tiang thili min ron ma selawai ti a dam deuh zoka ka ti chuan engwange ni rin min ron tilet ve saka ka nei du lo che ti hriani lom ni chiang takin ka hril che kha ka tilia ka kuta hen lo chela Robert ke chuan ka mai che ka ti kha kan fanu hian kan pan hi kan en kol na ma mo boka enga tinge ril ru hi so san du mi lawa ngien ngol je thian lo tia kamel ngur ishem kumnga ngo taliam to kha zan kha ti sual palwang ni ma se katan chun zan hlim om berala ni rengasin kani na nga min mangai ve theilo ni poin Daphne wang tal po hen min mangai ve tungro trap theu chunga ti le chuan akut da son sak pa in ka mangai ve chuang lawang che Daphne hi nang ma chawen kol theilo ni chuan keiman ka theilom ka en kolang mase ka nei don chuang lo che ka ti zui le a enga tinge he tiangai om tlata keima lo mei chedang an omami amit tui tla tuai pa chona tia kalangoi renga ka korngonga ron tham pa hian min chang ro mi sual pa thin rim zeta ti chuan o anom mei chedang anom ilom to em mangai dang ka nei chuwang choni omdan a thlak je thi ti topin kanu le pa bula in soi fiela naktu ga hoang che ka ti zui le hroka he in chungai nom chung hi chu kalo ho to lowang thu tak zeta ti pain ka chua san ta daya nung lama tanga trap chunga an chia min lo ri po chu ka hrepa ka chuak che chu Brian Mel ka muha zata engang mi pa nge moi ni le aron ti chon kalson ro ka ti deuh maka zo thani hi engting e ti tu maron ti chon chu chui boina turani lo ka ti le a kanin mel no lo viawani tuna hian eng tiang che ril ru nai nge omang ti ingai tu em thu tak zeta ti chuan kana vong ani eng tie ti turin nge min duwa hreom ti taka ka ti chuan then la kalsan ro chuan ukimi le ifanu lakai mo phurnai mi padik tak angin la angche ati chuan kamit sul thei hialin ka ria inuna inrol lo tura min tiang bokin kanuna lo inrol tumbik su ka ti chuan min tham lo je thina ki ai suka athu soeng ma po ngai thla zui du to loin ina tang chon ka chuaka kanu in chauka tanga mi lo aw thom po chu ka hrelo der mak thung ka pa hnial ka tumlai mi lo dang te khan ka thin hi tirim truna dik tak chon ka pa dik takani lawa kanu hi chan min ven thon pui hle thin ti ka ria motor ka lak chon hu chon ka phone lo ria kanu lo ni ladu lovin ka off zui ngal maka sak zet hian ka tlan chuak zui ngala karel ru le ngai to na in sual boina salu tu ka wangin ka thlan fi matla thei hialani zo thani ngot ka ngai to na oma tuna chon eng ki ma shevek to om sia eng tiang takin nge thon ang ti ngot ka ngai to ainga ma ka du na te khalo ti lang motur ka ni lo sin mole min hovia wang le lama ka fanu ka ngai to a dik tak chonal fam ki minen he chon ti palwang tak taka in tong kan ne ya apoi ka tingoi ngoi ni ka thi sen zompui ka fanu ro thla thlam ngo chu dikin ka shabik silo zo thani kalsan ka du chuang bok silo ka pa lain lal fam ki mi min nei tir chu tum het bur mai bok si zo than Filipio vi me mei chon khoi mel tak hen min ena tuna tak hi chon ka tra chuaka ma se ka trap thei bok silo kom dan chu shom tak zetani
nu te le paten lo ho nu chon pa ngai theng ber tur hian kauma zo than I hona la rei lo mi nu te na ti chon rei ve to ang reng enga tinge ka lo ti vata I lain thak bok si lawa nu te na ti ta ka chon ka lain thak mi lo ti ka re chuak ve chawani kan lo ti ti tuilu tu ka me na ron ti vata nang ni pahni takhi chu o nui chung hian nu te chon na ti ve maya nu enge chanchin me na lo ti le dek chon oi ha ka se thiam to big lo roba ta kha chona nei du lo khop maya hole ngal ro se tia nu te chon na ti zui ve maya chon an hodon mi me chon deal chu je thina lo ti le a don nang I pasang na phal hleinem in nei ngei turina ti hloma ipa le ipa choya palai turina tia zanin an soi thale don yang a buai thla ka ni hi robert ta poi kara fa ten nei to singa tinge mon nei du lo tlat ni an pa fa in hau thin rim lo chawlom nu te ne lo ti deuh du chon ngai thla du to lowin in chung lama ka chho ta daya pinan chunga ka lu nu chon ka zoi nok hian ka ria ni leng in ka omanuam theilawa thil thalo lo thleng don niang kati line hetiang thu deng khong lu tukhi ka hret tareng chunia champhai vazina afanu va mu tangka chon ka omanuam thei to lo shrimshima tuna takhi chon om dan tur ber po ka shelawani pinan kong ka lo kik ton oma wang chon lo lu dro ka ti wata me hi muang chang na lo lu ta kabula lo thut pa hian uzo than azia lo e nuam lo ti mel deuh hian aron tia han soi mai dan tur po ka shelo in ti pachang lui sham pram chung hian in kop tur kan lo ni lo niang ka tia kanu soidanin uroba ta chona du lo viaw niang min nem tum ve tak hian atia ma senge ti thei nei chuanang shom ka ti lo nia min ngai to su ka ti chuan me chu ril run nom mel lo tak zet wolin lama ka lu sana dar thelang mai in enin rei fe ka dinga I thiam lo om lo ania ti pain dar thelang chu roba tanga mai chuan ka bia a kanui lui bok afane na nu ne nanin nei dona chap chung chuan ka thla thei ho lawang nakina kan lain ma chuna ngai nge yanga chumi huna po chuan ka du sakna sang bernen nui chungin ka thla nga nge yang hun relo te chung che in zui man mai la min du na le min ngai sakna te ka theng hi le thei to ngai lawang chan che zo ka tang tai ro poi ke tia ma sen fa sha mai turin nu le pa nei tur chu kalum pui boxi kan ti fai zo chon bolin train ka chuaka me lo om tolo in noi lama chuk ta lem lo chon khuma kamua ka taksa te zoi vekin ka ria ka phone banin doctor robert number chu ka met chuaka ka call don nge don lo ti chon karil ru chu ain bu ka ma se tu na ri chon min biak chak na nei po karing lo whatsapp alutin kanin biak na hlui vel chu ka chiara choi ei to em voin class nge an enge e chak shoi ngai don em ti vel neu te ka chiar lai chuan za puyam zetin ka mi tui lo luanga tangai tu na kalbing na salutuk ti top tumin ka mit ka chinga karin lo lutukin braina mel ka mit thla lo lang dai ka harle chon jing lam dar li lo ri to a khwa pola var lo so ei lowin ka mu hil tlang taringo tani mo ka bulamu me la chu lamu tui khop mai ka mut na lam do kan te ei tu lo om chau ka mu chan ka in vata le ka them pakhat hi alo oma nuila ei chawang che from braina I boss ti hilonia engtik lai tang khan nge mo ka boss saloni tak ni ka phone ka zong kuala ka mu mai lo plaka lo in char sa me min lo char sak ni ngei turani kavala a robata mi skole mo message talom takin tin ke ena maselo omlo min thil fia turin hun alama morning e yang balcony lama chuakin boruak tha ka hi blut wangwanga in noi lama ka chuk nu chon nu te jing tong trai khala lo ho a zo than ni jan cho e lo ni mu hil tlang ta dai sia iril tram viewem min ngai tu zet hena tia ai tram lo we ka lo ti wata yom chu nuam deuh to e ma ti le chon ka bu ngata chaukalama kanin zui pheya robata te chu anin nei ngei mel I patete voin lama choi khama palai turin champhai laman wakalang alo ti chon ka ngoi renga robata berla chu chuak dai khonge om pon thlom lo a phone off dai boxi phun lak pa nu te na ti chuan robata chu ka ngai tu tak zetani khoya tak chuan mangmo choi lai chon uno ten robata nen kanin zui ti hriat thoi deuh wange ano puitur zak theilo ti thu ngo chu soya patena khap le zau thin mi palu khung du khop me cherap thak atile shama kara fan nei to a chu a chana ni mai
nang po din huna hending ve lai ti ve tho lawang mo patena ti chuan uno te chuan ka du teu lo mea an nep thlak lutuk mina du lo na na a ala ti shama college lampana kan tlan lai chuan robot chuka call pa renga ase switch off in ti char thung nidang anglo takin tu ma point bilem loin college thleng chuan motora kan chuanga class kan lu nu po chuan mama hian robot anen kanin ngai zon tu hriat ve wange ni min ngai tu zethian kabula chuan a thuwa mi pa ania min hnem dan waka thiam boxi lo min ngai tu ve tho boxi class ban hu chuan clinic lama chuan kal don tho mi ati zuya kal lo chuan tur ka nei hlei nem pa ngai deuh chuan ka tia a mela chuan kal lo turin min du mel zok mani me kan nga ka reivak lo an lo chuak ve maya clinic lama min thlan hu chuan ruai ngai chuan mi lo kol mai donia ma chuan lo ti vata clinic chung kalu don chuan ka tho chuak kha ka chani ka mu chuan doctor robata lo thleng to em ka ti ngala o thleng to voin chu lo thleng ma khop mai ati a tuna inen tiran tran to mi ka ti le chuan ai tran lo lekhai ka da lu tanga tran nga theini mai helo ti ya lekha chu lak sak pa in khoi keman ka wada ang ka ti chuan chani chu lo nuya robata cabin omna ka thlen chuan ka kika chunglama tang chuan lu turin min lo ti vata ka valu thu chu ma ka ti deuh nge ni min lo en vata laptop a bi le ngal daya ka vakal naya dogana chun lekha chu ka wada a robata chuni zan lama mu thalo ti a hriat viawa a mail po a thu man viawin ka hria phone call i chang theilowa ka ti chuan battery thia choi deuh rai hian a tiringota ni dang ang lo takin kamita po minen ngam lo bok ka ngai tu lutuk che I chungte pon an ngai tu che sin ka ti chuan min ena akun le dai bok thil thleng engkim kha ka lo hria I thiam lo om lo nia ka ti chuan zothan haron tia kan nui lui deuh haka panei to lo ka nia pa tel lo anun man throm zia ka shebo chuwang chuan in fanuta hian in nei nge ulaka du phui cheu ki chumin ngai tu du su shareng turaka du che chu na lo ka ni lo mase hunin na liam pui ve mayang chung ko lim tak din turin ka du che pangai taka ka soi thei chu keima point mak ka ti hialani robata chon throm ti mel deuh hian min en tlok tloka thingtlang nu mo bung som le pakhat na kama mei cheding reng chuan pain zothan ka tia alo nui luya imo kami pa mu to azonga mi pa fele danglam takinia ifinga mani mo phurna lange thin mi pai ni ti ka shebo tuna hian enge ngai tu na om chu ka shelo mase hetiang a om tur hi ini lawania ina honge nge yang che ifanu na lo hak reng tong che damda pakati chuan kapan naya atol nung rat thung kan pahni nun chu heta hen to bro se thiananga min en theilo ni chuan ifar nu angin min eni tum donia kadu sangna sang ber ka hlan che nia alo ti le lai chuan ama en reng po chu shom kati ka hoi san te daya achu don lai te chuan min kal san lo turangin mai ka duwa mase dang turin sakna ka nei tok si lawani thu thlenga chuan ka thu noka ka kun deuh wangwanga kumnga chung te meu lungmuang taka kom hnuin enga tinge kanuna inron lan le thu ti in lalfam kimile ka fanu chu ka dema she om ka ti tak zetani in en tir tran hunani to dona wangin ka in sangmar dewa mase kom dan he diklo keima chung lama min potlat tu omani in en tir turan lo lu tir nu chon pangai thiang ber chon ka oma nau pangin en tiran oma wangin ka nui lui sham bo hetiang em a phur lo ni hi doctor ka ni tangin voi khat ma kala nei ngai lo hialang dam lo in en tir an zo nu chon dar sariri to a kabina tanga ka chuak chu zo thani kan zong de ngota mase mu tur lo om lo chani le mi ho tur bula chon zo thani ho to mi ka ti chon o a man mo dewa daruk le chan ve vel khana ho chani zok chena lo ti a kabin lama chon ka lut le a tuna tang chon zo thani min pe hel char to don chu ni sia lung oi har tak zetani robot tingai lo ho do nange ka kabin kong khar bura lo din pa doctor ram te na ti chuan lekha pui mo en fel tur kala neya ka ti ya ani ka ho san don che sinaron ti ve maya ole mang thale pa ngai thiang ber chuan ka ti ya akal nu chuan dak deuh wa hen ka tho ham hama ka phone ni min thil thlen nu tang khan kala on hau lawa ke korip te tang chuan kala chuaka
cái ngày tua phê nua chân ka switch off chu ka on ta shama ka ngak deuh renga lok khonga ka en nu chuan ka pa miss call le kanu miss call lo tam khop mai zo thani hne na tang point nimin lama mi lo om boka WhatsApp a lutin message ho ka en chuan Brian a message lo om ve wanga lalfam kimi message po om bok zo thani hne na tangin honge ngei ro o tun mai lo thon om boka ka me chidu em in ka mai mi lo me chia nei tura du sakna min lan thei hi mak ka ti ni alaka karil ruputang hi kalaka hena pu ve lo ni nge yang ti te ka ngai tu thlen pha min lo du ve tak takin min lo mai ve chu ni se lalfam kimi nei lo turin min nge yang ol sam takin eng tenge thu to pa siam mai thei big ni ke chona ma wang hen lalfam kimi hi ka nei du lo ni abula ka soitongin ka fanu chu ken kol mayanga pasel lalfam kimi hi chu ka nei thei kher lawang ka phone lo ri ral rala ka ngai tu na tang chuan ka har zoka kanu lo niya la lem lo chuan ka en renga aring kui trak nu lo ri le nga zata tuna hian ril ru sheom takin om mekin karinga ni zana thil pakhat ka ngai tu mai chu ti hian kanu hian Brian pa hi nu pui nei lai mek ni chungin lu khunga Brian nun kan ti chet sak veka tuna ke ka mi che mai mi lovin min lo lu khung ve le a ama nei lo the lovin min siam me ka kanu na ti chevek bo pathian in min shem na ni thei mai ngem ti te ka ngai tu kai ta hialani minu pahlim le lai kanuin anin ka rawati buaya Brian anu laka tangin hlat pha tuna ke in zo thani nen bul kan tran ve mek lain lalfam kimi lo lang ve le a khang kum maliam ta chung zong khan in ne du thu e soi ngai lawa mania ka wajin tumero khachan mak deuh main ama nei turin min tia kan nar fitla thakani kha ma se karin lo deuin ti hian hnung lama tangin tiang zong hin lo chele boxia omdan tur ber po ka shelawani pathian hian miril rutina da lo du lo zia chu Brian ril runa em in kan siama tuna ka chunga tla vele a khwanu chon hring nun hi chu alo duang mak dewani ka mai mi lo me chia nei ka du lova ka fanu ti fashai ro ka du big boxi lo zo thani me point fashani shom zia ka shia ti kha ke ngei po hi kani kanu hian ma choin min choi liana tuna ka panen an nei hi chon kumli ngota upa kani to naupang maila ni maila pa tia ko tur nei lo shom zia kha katem ve manani ka fanu defni polo thang lian zelanga ka tonang che kha lo tong ve don ti ka shia tuna takhi chuan thil thleng hi la sar hu e maya ngai tu na man dan tur ber po ka she thiam ri lawani bere zothan Filipio vi uzothan shomi ti veo lo mo mama na ti chuan dik tak chuan ti ve e ma se kalom pui jok ka ti a I pui tling hle mai thadeu ni thla theya ati ve maya kalangoi reng dik tak chuan karil ru chun na ve a ma se ka thin lung chung ril berero akhoi hau lo thung ke ma hian doctor ba ta hi thlana tok lo poni mai thei thadeuin ka thla thei lo ni chuan ril ru shom reng nom pha do na sin ka ti chuan mama chu bu ngata in kan thlen nu chuan mama motor da fel ngakin kan lu ruala me in min lo ngak lel to khop mai patia om lo wange ka ho tlai te reng nen cho ei turin min lo ngaka ni danga chon patia hun bi ne cho ei thina ni wangin min ngak ngai lo khani a 25 tur chu me in pindan lama min zui chowata etemo uzo than tlaya kanu rolin u robert da teina ka va phei ve a anu pui tur chu a mel chewak mi lo a fanu po mel tharap mai ti deu sarsara avan lo bom ve ka tiringota ke chu shom ka ti aron ti choi ra ya ngati mo ka ti chuan iom dan tur ka ngai tu a shom ka ti pui che aron ti chuan kami padu em in chung kwa rin dona kalom pui zo kalom ke chu min ngai to du su ka thalom ka ti ya I chiang mo alo ti vata doctor ba te ka du ti ka chiang ama se ka mangai lo ti ka shebo ka chunga a thaina fel e maya hetiang mi pa he chu tu me chia point an du vekang pase kanin zui chung kha ari tok lawa chuwang chuan ka mangai man lo poni ma na chokanei lai chuan uno te chuan naktu ka kalpe lo thu ngota soya nu oroba ta te nei po kom ve man don lo ni hi ati chuan om lo po ni lanin nei don tholom thadewini zirlai zir zolani mai mi nei tura ilo boy ve vaka ngai lo nu te chuan ati hlaka uno te chu ngoi mak mai taka zo than voina clinica robata lo kalem nu ten min en pa ti chuan o ka lo ti vata ni zan lama khonge mori ani a ho tong e mor robata hirin dain
alo puitling lo dai mai a fanu le nu pui turin an nga hlel te reng ne na ti deuh wang chuan nuam lo ka ti viawa puitling lo tiringot jel su kum ngat nuwa chaw ron lu khunga ngai zong dang nei ve te poni mai thei sin ma man min veng thong zeta lo ti chuan dik che mai me chuan a ti ve wata ni ve tho mai ma se angai zong nei apoimo to hleinem tun din munan thleng to lom nu te chuan a ti le ta thowa chawka nei kham nuwa kan seng fel vek nuwa dari ta pel thuak to a naktuk bol hlo pai motor local ni wangin bol hlo da chuak turin pona chuan ka chuaka gate tanga ka chuan hu chuan Brian bang hiang lo ding reng hi ka hmuwa ain ngai tu muk mel khop mai ka bol hlo khai chu gate hiang chuan ka da lu leng hal mai ka tuma Brian chuan mi lo en reng to a belo lu san mai nuam lo ka ti deuh wangin engei ti a ka ti chuan ka lo hak che a lo tirngota keima mo ka ti chuan aron bu ngut ma se engatan ka ti le chuan ka bedu che aron ti muka eng thila mo dil chu zeta ka ti le chuan zo na hinga veu thin te su ti pain ka kuta lo chela min kai phei dor hei engei hriata ka ti vin chiam chuan soidun tur kan nei ti che heron soi engtinge ka lo chuak don ti te hriat ka ti chuan a rum hmut ringot pen kan thlen lai chuan uzuala thim kara tanga lo chuak lol chu ka hmuwa ala rui mele mem zui le ngala lal Brian mela zo thani kha thlaro aron tia arui mel khop mai ala nui char zui Brian a chon chang lem lo hen min kal tlang pui mai tum chu khwangi in kal don uzuala chon ring leng long hen lo tia Brian a chu phun hluka a fani nom te seke o irui kha ina ava horo in her painu zuala bula chona ti hmuta ai ka ruilo keilal fak zolai ka ruilo zo thani kha tompui tumani khalal Brian mengmang lawati chuan Marilyn in loleng ro se ti che kha Brian chona tia nama chuken wata ala thu tak zui Marilyn mel thai ikhamo uzuala chon nui heu pa hen lo ti vara o Joshua nau kha Brian na ti le chuan uzuala chu in herina kal pai deuh nok mai nga tingai bum kher ka ti chuan min lo zui tum do na si na ron ti a ka kut po thla to a thadeu chuan hnunga ka zui ve maya mun re deuh lai kan thlen chuan Brian chuan thunna omna lam chu pana kan omna lai chu ka en kuala kan veng chung chu lani he tianga om ka hre si lawa an nuam reuh phian le ngala ding reng lo khan lo thuro lo ti ngut tu wang chuan muang changin a thutna lama chuan ka pheya ama hla theang ber chuan ka thu kher bok a rei fe chu ngoi rang hian kan thu du na soidu nei jok chu mania a soi hun ka ngak deuh to pani thil khai am an nu feron ti chuan ai ka tiringota ngatinge hati chuan eina hun tur kala nei lo lom ka lo ti wata ka lei sak che ni wangin ei du lo ni mo lung oi lo zeta lo ti chuan chu tiang poni lo a hrim engtinge chaw kai lo ti hria thei ka ti chuan ka soi pe lo ya a ti deuh hluk chu ka zot zui du to lem lo kan ngoi dun le wang nu a chuan kan ning ta dewa soi tur poi nei tak lo ni ka hodon ti pain ka ding luai to chu a thuron soi wang chuan kal ta mai lo chuan ka ding le ria I thachi em thutlem te chau ma ni se a zo nei ro chung ri la tanga ka chan tu rani thung mo chang hen ka thu le ri ya ka thati ring em ama en pa ka ti let ve chuan a lu thing vuta I ring dik ka thalo ka ril ru na a shom ka ti bok ka ti chuan a ti ra tanga ka hril chenia ring lutuk suinat phang ka tin anilom ni a ti chuan nia adikalom voitam ring lo turin le hnai lo turin min hril fo mase robata kha ka hlat thei lo ni ka ti chuan chu I boina tur poni lo ka ti ya ka hria mase ka boini si hi ron ti deuh shrok chuan engwange kanuna heni lo boi ve em thin rim zet chuan ka ti let ve a achan ka shabik lo ka omda ni ke mangi point ka hrethiam lo ina thika phal lo ve top robata angami parin tlak lo lutuk wangan na tur phei chuan ka phal lo che kamita tak en chunga ti chuan makti zet hian ke ena thingtlang nu nang hian min ti dang lam zo ni hi thu tak zet chuan ati le a tuna ka ma thu mek hi Brian ani po ka ring lo hialani kamita tak chuan min en renga ke po chuan ke en ve karbok ka phone lo rik ta ga chuan ka mit chu ka la sona me lo nia oh hello me ka ti chuan le lama tanga athuron soi wang chuan ka nging loi thei ka lung phuarang viau bok
robatan aruya wangin boina cho cho thuron soya robatan zo in thinom ka resi lawa ngatinge machu tianga om tak maile kabula thu brain a chuan enge ti niom shim hian min lo mela me nen kanin biak na kan da nu chuan lau thong zit hian tuna ina kan hong hala ngai nia robatan boina siamani chu ka ti chuan ka u chu lo ho ti na mi brain a chuan ati ya ka bu kata kalang ti le paina tho ngala ka zui ve wata man mo dewin kan kala kan kal hawak lo mo ka ti lain rin ain kan lo kal ha dai mai le ngal brain a po chu a phone lo ria kan han ding le ria o nu ka lo ho mek ati nga zung zunga man mo dewang hati chuan ka ha tol tuk chu ka tong thei tolo in nuwa ka lo zui mo eng che ka ti taring wata min en wang nuwa ani ka kal sanang che ti ya akal liam nu chon mo chain ka pheya ka ha lu tuk chu ka kong te thleng hen na vekin ka ria me chu kol le in chanchin ka zot pa a soidan in robot chu in chunga lu du lawin kholaya a au chiamani ome hetia om chana hian keima ka in pu lo thei si lawa she om ka ti tak zetani kanin zon ka thlen nu chon robot te in ko tammi pung khom tuk ka muwa me polo om ve boka kut min lo vai zawa mo chang chuan ka pan pheya Brian and robot chu chil beta pasanga ne in hauna samaya rohlu zual in chunga lo lu do ka soinon to lawang pasanga chuna ti lai hi ka vasia ka lo lu don lo lalfam kimi kha chuak ro se ani lo jon khola hian ka omang karon lu don chuang lo robot chuna ti vele thunga a o tang po chuna pa ngai lo zia sia theini yom dana wang hian min ti mol phau mi lawania nangma ba ki mol phau lo thate te ka soila hen lo lut la ni mai pasanga chuna ti zui le a kadu lo khomo min thate ti pain robot chon Brian a ku chu thing thla a Brian chon lo chel zui le wata min khoi su ro lo pui ti pain robot chon Brian chon nam son lopa Brian a thina thok deuh thut nge ni a u chu nek ta pop maya me chau chu kan lo rak thata robot chu le a chon mong chang na thuwa ro lo pui I u himin nekamo nang hian ke himin nekamo ati zuya in chunga lutang aza thlang lutuk Brian chuna ti le a kalu don lo ro hlu zol hi in chunga chon kalu don lo lalfam kimi chu ma chu kalu don lo Brian chon robot chu tung tho lopa langwal pahni lo om ve chon lo pui wata ama arui bok ne nan chel ne khop mai mi an lo pung khom man chok bok sia azia lo tak zetani in muang hian tu lai kan chung ko din hun chu hetiang hi nia Chalom ko veng te in mai za om ko mai zelo tak takani tin pasanga chon thu pha a choi zui boka chung tin hian boina neu kan nei lo man lo ti deu sap sapa ka hodon lo horoba ta chona ti lea Brian le tlangwal chho chon an ku chawa kalpo kal tha theilo zuwa in thin ti po ka shet lo mai ba ka arui lai ka voi khat mu na nia aril ru buai ve le ni karing kan lut ve lo kang o lo va phe mai ro nu te na ti ta ka chuan uno te te nen chuan kan ho phe a karil ru ai ro robot ta ka ngai tu tak zet thung mama le nu te in lu ta ina kan ho nu chuan uno te kan in siam puya u robot chu ka khoi tak tak ani mai mi lo nu puya han nei chu arab thlak ve do ne mani uno te chuan almaira tanga athom no lo lak chu pa chuan ati a ki chu nu pui tur hi ka dem u robot na du lo zia po shi a afanu hi chu da po ni se poilo ama hi ho dai mai turania me chana lo ti vea karilu nomna na soyan ni ti ka shethei Brian rolo puya POV ka u chu pindan lama chon kan roi chawa khuma kan mutir nu chon thadeu chana mu ve maya midang ho chon chuak sap sapa awan za thlak ta kem ro hlu zola omdan mai chu kapa chona ti deuh wangwanga hote ti hian Brian a hello puise in le kan de chuk khu ichuk tiang kanui na tia kanu mela choni danga ka mu ngai melo rel ru ha na le in thla shun na ka mu telin ka ria kapa thu sui a hnial ngam silo aril ru dik taka chuan a fapa du athian a mangai melo meichia anei hi phalbi kin kering lo thuna chon ka thuwa ka u chu ka en deuh renga filo zetin engemoni soina phun chuak le thin kaum thin dan ang chen ril ru na tak le shom ti taka om ve turin ka du thina ma se hetiami pachak lo ber ang maya ka mu chu ka chung ril hi a hlim bik chuang haulo
katorang zong na te khatur ve turin ka du thina ma se hetiang zonga a omero karing phalo kumtam tak in po em lovin unaw angin kanom to wange thinlunga unaw in mangai na om ve tlata hetia ka u ka mu angai ta mai hi poi ka ti hetiang em hen ukimi hi du lo karing phalawa zo than feli kata ka siam thei to dona lim jok tur ka ni line ka lim thei chong bik der lo kong khar lo in hong ria wang chuan ka ngai tu na tang chuan ka har thuta ukimi hi tuilum le puan thiang lim ne na lo luta thutna tang chuan thoin ka lo en deuh renga a thlan fiam tla hi kan ruk sakang e ron ti chu khumong lama chuan ka thu zuya le lama chuan ukimi po chu ka khongai ve reng mai ka u ina tanga achua dai tang khan engma po ei du bik lawa alo ho huna ka ei ve mai anga titlata keina ka mu ve dan chuan mei che fel takani trong ka mathiama hoi homa a mel pe chu thareu phian ka u chala chuan puanina de saka defni mu to mi ka ti chuan a pi te bula oma a lo ti vata ka u phe khok le mo za vel chu phel saka a che vel chu ka lo en renga ka u chu alainat mel tak zet hetianga om tir tu ni hi ka du bik lo asin in chut fai chunga ti chuan mei che tap thlem ka thiam lo wang hin ti vak ngaina ka hrelo nangma wang ni hleinem til thleng vel hian naril ru ti boiri ni hi ka ti chuan Brian a shom ka ti ve tak zet ani hatia ukim I thiam lo ni lo nia ka lo ti ve boka hetiang til hi ka du wanga ti ka ni bik lo robata nun ti chetu ni hi ka du bik lo sin aronin suit chuak lop-lopa ka fanu pa nun ti che thi ka du bik reng lo Brian tuna hian nu shon ka shon ti shetro ati chuan ka bu ngata ka nu shon hian ka pa hi thunun veka Daphne nen hian min vauna sa theilu tuka school lu ahun ve don to a kan hau tak thu ngota soi thina fasha ina te hial da sak min tuma katan chuan har sa ve tak zetani Daphne hi ka hlata om turin ka phal sei lawati le chuan uluk zetin ukimi thu soi chu ka ngai thla a Daphne hi apa bulaka da lo ni chuan fasha ina da turin min vawa katan chuan du thlana har sa takani ka ngai tuana lo lang angin he tiang thili ka ti taringota I u poi ang ma hri lok na man pom lo poi ka ti tak zetani ka u en chung chuan atia ukimi chu dara ka vachel saka atulani chuan ke chu ka hole mayang Daphne heta apa bula henom se ke chu ka hole ang ka du ber chu Daphne hi nu le pakara mangai na dongin seilian ve se ti ni a ma se ka fanupa nun ti chetu ni ai chuan ka hole zok mayang mi tuitoi pot chunga ti le chuan ai I holawang naktu ka he tiang thili ti chan dik tak hi ka u ka lo hril donia a hre thiam em mang ka ti chuan ai min hre thiam lawang mai danga nei to ani hi chuan min mai ve ngai lo hrim a lo ti vata mangai na chu huni na in her chua pui mai dona lom beidong mi su ka ti le chuan I ring mo ukimi chuan a lo ti vata kya bu vata ka u chu ron tal dewa fe lo deun voi ni ngot zo than feli minga ron lama ka bengai ro fia hle thung ukimi ro chuan a hre thiam lo ni che kang chu kanuin Daphne ron hroi chawa Daphne te reu chuan anu apa chu dam lo mi aron ti chuan o apa hi dam lowa mutama mo a ukimi chuan a lo ti vata anu apa rim hi atui lo e Daphne chuan ati le a boya ipin dan lama lo vachol ha dam ro I u chu lo pui ve tong kan nu chuan ati ya kan nial lem lo ka pin dan lama ka lu nu chuan ka trolley chunga mi biar ken pakhat le sirin su ka la chuaka tukver lama thunau ma chuan ka va thu vata biar chu ka tlak deuh papa sirin sa chuan dam doi chu thunin ka vein zona chuan ka tin deuh renga thla to hi ka du tak zet ma se har salam deuh to chuni ka chiulu don che tia ka ke korip tia ka phone chu lo ria caller ID ka in chuan thing tlang nu ti lo ni engma po soi lovin ka pick up deuh to pa hello le lama chuan lo ti vata enge ka ti chuan Robert chu enge an engting e om ngai to mel je thiana tia ka saphat mai ka u wang ba ka mi lo ko la ni kha karing lo re ngani ila ome maron ti le chon atha amuto ka ti vata le lama tang chuan a tho hak ri chu ka sia athat chu mutui le aron ti chuan la da su ka ti vata ngati mo haron ti chuan ka soidu kala soi ve hlei nem ka ti hluka soila ka nga thla lo ma ti chuan
soitur ka hrele der silowa rei fe kan ngoi dun nu chuan kai ngai tu a fe a zo than fel ka du chenia ka ti le ringota le lama tang chuan min chang tu nom lo thingtlang nu ka du che ka ti le ringota engma alo soilo wang chuan phone chula thlain ka ena call chula da box silo namu hil ta dai moni le karel ru dik tak ka soi chu ve chuna ni sin mole ui tak chungin call chu ka ti top ta ringota dam doi chu tivatin biar chu ka in zawa khuma chuan ka mu thlavat tuna takhi chuan ka om dan hi nuam le riau to takianga zo than felium phaise chu ka kim le zualang zo than felipiovi uno te thla turin jing dar nga vela kan thowa tuna lengpui airport kan thleng chia bo me nen phei chuan mut kornen kan kal topa lengpui kan an thlen ta ka chuan mien thanhem sia kan in cheidan chu za puyom lek lek ani in lama ti tura tama wangin nu tei local velawa ma male me nen chap kan ni ho to mai ro kan chuak trep to tholom uno ten sana en party chuan ni chiang mo ma mana lo ti wata o kalru class kaltein ngai boxi uno te chana tilea ani safe flight thin se lema la lo dam thala lo ho watang che ti pain me chana vakua uno te po chana lo kwa ve maya thulo oi leng cheu kalo ho le huna chuan ka bung ro zong nen kalo ho to dona pick up nen lo kalang cheu uno te chuan fiam thu ti tak hena ti ya a thuai lo beriom don lo boka ke ni chu kan ngai dom hlei ne me na ti chuan uno te chu treu le lar to kan ho don chuan motor bul thleng mi lo thla le ria ka thuna tu verbul lama lo da lu deuh pa chuan brain a chungchang kalo zo thin don chenia ati deuh sara ho konga chuan an hunga me nen in serialin kan thua kan mut thu chuni deuh bere in kan thlen hu chuan no pang nui thom hi chauka tangin kan thria me nen kan va phei chuan kan thresual lo top mai numa zuali le me cheno pang mel thaje thi dining chair a chuan lo thu renga me cheno pang chu Roberta fanuni nge po karing a mel thatak zeta anu po mel che hau lawang te lang reng in lo ho to mo i u te chu an chuak to me nu te na ti chuan ai min ho san ro tia ati ringota o an thlo chu ma te chu han nga ve mai om cheu nia nu te na ti chuan ho e maya an tluang e me mang me chuan ti sam eta boite tungei ming ti pain me chuan defni chu va poma defni ro hlupui fia je thian lo tia anui phei chuan a mel thazual tak zetani chuan robot chu harfim to mo nutein numa zoli bula zo chuan o kan lo chu don khana pa ne nai in be meka numa zoli chuan lo ti wata robot chuan thate tein han pom mai sela o nutei chuan ati deuh wangwanga defni chu reivak lo ka poma kan voi khatin hmuna mani se min ngai na ngal reuh khop anui sen thina zona zo line min chang tha thei boxia angai na om reuh tak zetani numa zoli te honu chuan college kalkan ngai wangin chok ani ngala patia om boxi lo uno te om boxi lo kan tlem lu tuk wange cho e tui du lo khop mai o robot te fanu cho mel thareuh khop mai me chuan atia anu po mel chele nem tong tlem ve we ti lo chuan ma chuan lo ti ve boka anu le pan mel tha a mel thalu tuk po kha a om lo than lo nu te na ti chuan kan pom tlang via wani ange college lampana kan kal nu chuan ka ngai tu na kal bing le na sato motora din nu chuan uzo than ma chuan aron tia an lam hoi chuan kain hervata robata kan college gate bula lo ding reng ka mu chuan ka mu suale mo ka ti hiala engma soilo chuan man mo dewin motor atang chuan ka chuaka ka va pan nai lai tak chuan ra la tang chuan mi lo thlir ve renga engei lo ti don ka ti chuan ka mu du chea in belo kang aron tia engma soidun tur kan nei le nem le zogro ka ti chuan zo than arei lawang ati zuilia soiro ani ka ti chuan heta ni lo hun danga ati boxi akal ta dai chu ka sana ka mela class ta 9 minutes so malo ma wangin ka zui ta shama kan chol phone thin restaurant a khan kan luta na thok ho chawan lo la om in matuna kan thut nu choni limangem roba ta chona tia azo na min zo dan te top chu min ti ham hai viau engei soyom zia ka ti chuan nupui chu ka neyang i limangem tlang deuh hena tia ka bu ngal ngat khatin min chang su tongkain min chang ro alo ti ngut chuan nidang ang lo takina tongkam hria ta nuam lo hle ka hlimang chuan kalom pui tak zet bok che ka ti hap doctor roba da chuan nernang zoten fel nang hian milo du ve tak ngai lo em ni
nga tinge kalsan lo tur chen voi khatal min ngen ve mi lo evin zeta alo ti shok chuan ka phu chiang hle Dr. Robata mit menga chuan thin rimna na satak ka mu thingtlang nu mo bung somle patni na kama me che thureng chuan min chan hun nga kin ke ena ma semin lo mel zokina kun ta daya min chang ro kha zo na kha chana harvio mi ka ti le chuan lo thon mel le hian min ena min chang ta che hrian nuam deuh zok tura ka ti le chuan ka om dan hi ka hre thiam lo aron tia engei soyom zia nang hian min lo du tak tak ngai lo ti na mi har sa ti zeta ka ti chuan ka hre thiam bik lo keima pu hi ka in hre thiam lo ke hian ka lo du thin reng chem ti hi keima le keima pu ka in zot fo ma se ka hre to bik lo eng mai ka hre thiam lo aron tia ka duang chana chu ka mutain ka hria min lo du ve thin chu ni se pe hel dewa soi kwal hi ngai mi lawang trong le tuma a ang zo to chu ka hre thiame eng ma soi ngai to lo ilaka karil ruput mangang hi pu ve ngai lo ni hi ka ti chuan zo thani chu tho haka rei fe ngoi rengin kanin en deuh renga zo thani mit menga chonin thiam lo na le hreom ti na ka mu thei Brian awanga ni em ka ti lai chon milo en wata engei soyom zia ati chuan Brian awanga ni tero ka ti le ngata Brian anen kanin kara engma omlo kamita tak en chung chon ati ya ring tura min du zia chu lang chiang viawin ka hria a thalom tuna choni rilrueng kim ka hre to boka ke point du thlana dik tak ka siam thei tong ka ti le lai chuan zo thani chon hre thiam lo je thian min ena engei soyom zia alo ti chuan min chel du mi lo tu mei chia min du ve mi lo tu mei chei thei hil che ka tumang khang hun kharei lo te mani se ka hre to ang chuan ka fanu nu hi nu puya ka nei ngei bokang ka ti lai chuan ka mela mi pa ka ni nangin nat na ka tilang du lo bok karin lo lutukin thutlung na dik tak isiamani kalom pui lutuk che dam dia hena ron tia klasi tlai don kalro ka ti le chuan a beka aktra sok soka achuak ngala akal liam lai chu ka enjui renga voi khatte poron hoilet lo min du ve tak tak chuni se ril run na tak te pon om ve turania a mela ator thiam dan ka mu khan ka thina tirim hial zo min mai thu soin min chel ta chuni se mun hla dewa ka tlan bo pui wang du hialang ma se min du tak tak lo tu mei che chel reng hi ka ti tur ni point ka hrebik lo tugina ka panen kanin bia lalfam ki min upuya ka nei lo ni chon min tui thlar tu thu chiang takin a soya poi ka ti lem lo ma se kanu ka ngai tua min tul pui to na zong zong ka ngai tu chon ka thei bik lo ni katan hena bei ve na sa le thin ti ka hria ro khom tu ka ni nge ya nga ya chu wangin ka pa du dan nge in lalfam ki mi chu ka nei nge turani zo thani ro ka thei hil thei to kher lo mai thei damdoin lama tlang talo chon in lama ka hoa in ka thleng chu Daphne le kanu in chunga tan lo chuak chia Daphne chon min lo aw chu la kabula lo ka chon ka lo pom vata apa eitika nge damdoina min hroi ve anga ti chon damdoina chon no pangkal vak achi le nem boite kanuin lo ti vata kanin thak lokanga chon ka lo chuk leang ka ti chon minin fiam puyanga tro alo ti vata phur dewina chuka no pang nei lo kan ni boka boite hi chon min ti hlim tak takani kanuin atunu thlir zui pa chon atia engma soilem lo chon pindan lama ka chowa ka pindan na tanga lalfam kimi lo chuang nen chon kenin tok chi a min muthu cho phuzok mai le ngal nei ithom na balo suk turin kala chuka in thlarunga reng taka ti chon khatinga tongvel khangai lo ka tiringota Robert ati chon kalpel mai ka tum chu ka ding le ria Daphne hi da in ka hole mai donem ni ati chuan tuna thu soi kha ka ring lo hialani ama soi ngei chu ni si pindana lu drop in biang tin ka lu san ta da ya ka hnunga chuan min lo zui ve maya thutna ka thutnu chon kimi chu ding deuh renga lo thuro thadeu chon ke ti ve maya rei fe din nu chon ti de ken lo thua I thu soi kha nge om zia ka ti chuan in nei hi du lo ni chon ka ti lui lawang che ka ho mayang kamita tak min en chunga ti ta ka chon han soi mai tur po ka shelo ma se Daphne ro hi chui bula om thungang hati le chon ka ngoi de urenga chu chui du dana ni chem tin ka zota thok chu hak pa I ho ngai lo ka neng che ka ti chuan ma ka ti de nge ni eng mo alo ti vata kanin neyang
Mase kan fanu wang chawin nei tur kan ni ti hi shedonia chiang taka ka ti chuan kimi chuan min en deuh renga kalaka tang hian mai na don in be sei lo la kanin nei huna po a ming chaw kanu pui ni don ti shedonia I huang chin pel tum mia su ka ti le chuan min chang don lo mokati nuwa a thalom zoi deuh sap phian atia kimi hi tiang ang mi jenei mei chian ni lowa aum dan hian ka ngai ti thalo ang reng viawani chuak toro ka ti le chuan thom hnobal pom chung chuan a chuak ngal wata kimi hi mei chenun nem le zaidam takani lawa je zoi tak po nei heklo ma se mi je thup ka ti don nge ami je thlak ta jok ka hre thiam lo kanu le pa mitlung ta kom heng tinge thiam em thei zok ni 95 zo nu chuan pindan atang chuan ka chuka definite chuan a ngak deuh reng chei lo chu khar buk sia amu hil man ta dei ni hi kanui nei lo ti chuan a hoine lam chu gen wata alo mutui khop mai abula chuan ka thuwa ka fanu nge chu ni sia hetiang tiat fanu ka nei tamai hi mak ka ti hil zo ka ni kunga kalta thil thleng zong zong ka ngai tu le ta ti chol wang liao liao lo piang mani se ka fanu hi pathian min pek ka ti lo theilo ka ril ru lu reng thin tu le ka thin lung peng pakhat khani reng thina anu du lo viau mai la ka thi sen zom ka fanu hi chu ka thla thlam phal bik lo ani clinic la mai kal don lo mi thingpui min lo pek pain kanui ne lo tia von chu ramte thu dona ka ti chuan ka bula chana lo thu ve thuaya boya idu thlanna isiam awang hen kalom lu tukania itana thadura ni ti po ka shabok ati chuan ka hlimna tur hi ngai tu ve nga em ka lo tiringota enge soyom zia kanu chana lo tia sumle pai ringoti ngai tu wangin ifa pa hen a mangai me lo me che nei dona poiti nai nei me lo mi lung oi vak lo ka ti chuan kanu chana o madom wangwanga a mang khan ber ta kom le duem ni itana thatur ve kani hi ipa hian a fapa athi sen zom nge ai poina ring zok che ti hriala he in chu san hi chu tum le to mi su o khur de hlak chunga ti chuan shero boya brain a hi chu drug se dik mai ni hi ipa hian a sum do na zong zong hi chu ikuta la da vek don ti hrengreng ro alo ti chuan kaning ta deuh chu ka ding hluaya inga tinge brain a hi eng tik lai po kan eat si ke em renga she om kati a mang khan u naw in po tak anga ompui le ka du ha thlak ti takin kanu bula chuan katia brain a hian chu tiang chuan adu ve ringem ani po hena eat si ve em thawang che a pa tan chuan a fapa nei chun le athi sen zo mania chuwang chuan brain a din hunang nei tur chuan thei top chhwe ngai kanu chuan min ti le a kaning tak zetani kapa sum don na le ro sum ho hi ka I reng lo kan na tho tanga ka hlo chu poi ka du tok lu tuk ka ti chuan kanu chan min en tlok tlok a kut beng thom lo chu na lam chu ken wata brain a lo ni thu poi mo in rel don te chuan ama ang khan pindan lama soidu le ta che u ti pain miron kalpela kan thu soi zong zong a shem mana ni nge yang brain ro lo pu POV tunlai kanin chunga thil thleng vel neu ka u ne na kanin kara tha chho viau don emo ka ti lain annu fa chona ngai te bokin min ti che dan tur ngo tan ngai to le ta chu ni mela an chunga that ka tum vele hian nung lama tang min beiji a kadam doi ti la hian soi pe boka dik tak chon tu na hian thla ka tum ve tana ma se har sa to tak zet angonga na ma ka tak sa thleng hena thunun vek to ni choi lai jon ka pai nak tuk lama I patlen le I pa choi po an lo ho dona an vain rem the lo mom ranglamin in nei po kan bo sai ngal donia atia niamole kanui ne lo ti ve boka ka u ka en chana ngai to lo mel khop mai kimi zanina tangin mi khol pindana mu to loin robata pindana in son ro wo ka pa indam thloma ti chon ingati mo ka uine lo ti vata in nei turin nia a poina omlo pindan thana mu danga ngai hlenem ka pa na ti chon a angai hlenem ka pa a shom kan ti chuang lo ukimi chan ka u veng thong je thian lo ti ve a nia in nei na ten ti fel ma sapotila kanuine lo ti ve tlat bok ani in thu ni ro se ka pa chona ti le ta shama choi khama chan defni nen kan in fiam de urenga mi chenau pang mel thatak le thoi takani thinlung takin ka ngai na in ka ria ka pa tho puiten lo le na wangin pindan lama ka chhota da ya balcony lama chuakin awan lam ka thlir de wangwanga min thing tu kanuril ruwa hian ka omve thina ngem ti ka ngai to ni beer kol lai nei em nung lama tanga lo ti tu chu ka u ni
hoile chung hen ngatan ngei tia ka ti chuan ken khat milo pete ti chawa soi idu chuan lamai ro ti point kan nek lui sala ka lut ta daya milo zui ve mai boka ka biar da na chu hriani chawkang choin lak wata thutlenga thut hnuwa chuan ha dam deuin biar chu ina chik zethian ka lo mela zo thani nen voina khan ngin soiduna ka ti chuan engei rin a lo ti wata mi panep tak ka lo ni hi ka mei chedu po ka indu le tir ve theilo chunia nui chunga ti chuan engei soyom zia ka ti wata zo thani bula milo du ve tak tak thinem ti ka zota min lo du ngai lo ani ome zalo zeta nui chungina tia aril ronat mel tak zet nangma wang te hi alo ni mai lo mo minen pa ti chuan eng chumo ka lo ti wata zo thani hi i du ni lom ni min ti chuan kai ngai tu fen huwa lo du tai la ka ti let ve khera Brian zo thani hi ka du tak zet ti hrerengang che ka nei theilo ni point i nei bik tur ani lo chu chu i u ka ni na ngin kangin na che ni ro se thu tak zeta ti le chuan kan nui chuak haka ina wangin min en tak tak chuangem ni ti point ka thawa a chana po hak lem lowin pindan atang chuan ka chuak zui daya in leng anom nuala wangin wa po du lem lowin in atang chuan ka chuaka uzola ka bezuya tuna khongeyom ka ti chuan so matin en thil kan lam loka le lam atang chuan aron ti ya ka du ve kan lo ti wata kan thilak tur poi hriami nui chung hena ti chuan ka du ve aman chan ve ka choyang ka ti lenga ta a thalom kan spota khan lom ro mun thuma kan thendonia uzola chuan lo ti ya motor la chuakin kanin huna tur lam chu ka pana rei po ka hak hlom lo an lo thlen nu chuan vanram fan na chu kan ti nga zung zunga kom dan chuan nuam le tak zet to thlok theyang mai hian ka zang huain ka in thria ka rui ta boka tuna takhi chuan tu ma cholo ka nei lo idu belen so mana lo ti chuan ka hnial wata ka du tok nang ni po ti bel to chu boi bui ngai nom lo ula ka ti chuan an nui mai maya whisky chu ka tlak le pupa ka tho sana poisa ka pe ka in khal hoa hotlang ta mai lo chuan zo tan felite in zona kan ding le ria rei fan ka din nu chuan ka lu don nge don lo tin kai ngai tu a ka rel ruput mang dik tak ka hril hun ani to in ka hria motor atang chuan chukin in lam chu ka pana ka lu hai reu le ngal doorbell ka me chuan chung lama tang chuan an lo hong lok lowa kaning ta deuh chuan ka met non se ka anua chuan alo in hong ta shama zo than feeling e na lo hong boka engei lo ti don alo ti chuan chang lem lovin ka luta mama omlo nia nung lama tang chuan alo ti wata ka hrialom ka tiring wata nutei te po inina an kala engei lo ti don ati le chuan ngoi mai mero zo na nga le em lutuk mai ka ti deuh popa a phuzok nge ameng phok vak vapan nain a ma chuan ka vakun niama i rem chelutuk minti paina kalson maka beer le whisky tlem kalawin telbok nen karim chu tuiwak lawang zotan fel local te ka ti le chuan horo ka pe pe lo che a lo ti ve faka thingtlang nu le ka ti chuan mi lo pan nai chung hian rui hi nuam em ni enge tangkai na lok nai nei mi kamita tak min en chu lo ti chuan a zo na chuan min ti ham hai viawani Zothan Philippi OV Zamop lovin ka mading mi pa chu ka zo na min chan hun nga kin ka ende urenga Brian chu amit mengatlan chena sa hle min chang ta che ka zo na kha chana har viaw mi ka ti chuan ngoreng hen min en verenga keipon ka mit kala son du big lo rui hi nuam viaw mi soiro ka ti le fak chuan o anuam rui hi nuam ka ti lutuk ilom to em chang run hian lo ti sho ka chil ka lem khal ka rui hian ka hlima ka kim ngoi ngoi thin ka tan chon rui reng hi thlanom fe jok aron ti le sup chuan i tak satana thalo ti hriat reng kha enga tingai ti lui zela ka ti chuak sep ka hrelo ka hrebik lo tho chuak ham pa hen Brian a chon lo ti vat Brian sim tumla ala tlai me lo nia be sei zeta ka ti chuan atlai to ka tan chon tal chu har sa to lutuk aron ti chuai rai a o po hriate nuam viau to isiem eng ma hi theilo omlo kan tumani phot chuan ti theilo kan nei me lo nia tin thadeu chuan ka hrila ama po chen min en vereng bok chan omlo in hetiang thil hi ti thin ka ring me lo chan thatak wangin he thil i ti thin hi isim thei ka ring bok ka ti le dap chuan kan ngoi dun deuh wang nuwa ka sim du chan chu lo ni ta la aron ti chuak sup
mo ke ma mo ka ti chuan o nang ma zo than feli ka du che ka du tak zet che ka ngak rei to lutuk che kamita tak en chunga lo ti chuan ka lung phu rang hle Brian mit menga dot soi mel ka musilo fiam thu tholo te nui lui pa ka ti chuan ka fiam thu lo ka du tak zet che ka thin lung zong zong in ka u nen in zui lai tang to in ka du che ma se ka sui chu ngai lo tuna he tiang din huna hen kan ding ta a pathian hen kan tan hun lo ruat ta ka ngai engting e min ngai ve chu ka shelo ma se ki chuan ka du che alo ti le char char chuan ka hawin ke en han chan mai dan tur po ka shelo tuna ka ma mi pading hi chu a ma ka hriat thin Brian a po kha anglo ka zam lu tuk thup nan ka sam chu ka hui zeu Brian ke ni chu in kop tur kan ni lo ti hriat kha chu lawa I u bial no hlui ka ni hi ka ti taringot a bial lui ni to chuang hle nem ka u chuan nu pui nei in chung kwa din to don nang pon malam pan tum zogro thu tak zeta lo ti le chuan ama chu ka en kar in thing harin hetiang lampang hi chu soi to lo te ka ti chuak sep drug city thin hi sim tum la nun thar nen tha deuin nun tum to la ama ngai to zet chuan ka ti ya min en wang nuwa drug si ka sim the ni chuan ka bialin ini duangem aron ti ta thlot mo ka ti heu zo than fel itan ka thil chin thaloi sim ka tumang itan chau ma se ka sim the ni chuan ka bial lu niang che aron ti le chuan chan tumin ka ang zo to ma se Brian chu kongkhar lampani na chuak ta dai zanina athil soile om dan zong zong chan min thong in min ti ham hai tak zet han soi mai dan tur po ka shelo athil chin thalo simatum chu kalom pui rolin asim chan tur ke kani dai ro amak katini re looking by deuh chuan pindana ka chawa me chu zandang ang lo takin lo mu hil ma khop mai kain phi faya ka mu ve ngal maya ka mu hil lok thei lo chu kain lepton seka Brian an olsam takin min du thua soi thei mai ka makkati rui ma se me le ro thu tak vio boxi asoyang khana thil ti thin thalo hi sim hlau thei se ka ti tak zet ma se bial lu ni turamin som me ro ka chan thei ka ring lo a unen kha chen ka lo in zui ve to a Brian ka mu piang hen robata ka re chuak lo thei si lawa karel run ti boy tak zet hemi te o naw om dan hian min ti boy ani ngai to na kal thui lu tuk chu du lovin ka in thing hara kamu hil thei tamang lo chu do kan te ka phone chu banin WhatsApp ka luta robata message alo om wang mai ka ngai lu tuk chemin thithiam ro oti hi lo ni a min ti mit sul thei enge tinge kein ol sam taka ka thla mai thei lai hian min thla ve thei lo ti hi karel ro lo oma ka thu chuak hak mai changlem lo in message su ka en ranga kar thiar non deuh kluk kluka ka mun thi lai po ka shelo ka har le chuan jing dar nga lo ri to ka thu chuak lola ka meng fi akop mai thowatin ka in phi fai nga la tu dang ang lo takin tho phan po ka nei mi lo inrini ji ka ni wangin ka nuin bazar lama chome thut pui ka ringa tu lai kanin bekhat bok ne chanchin zo turin ka bezuaya har sana eme ma nei lo nianga o po hria ta nuama azang kai khop mai voina patia lo hodona wangin nu te in choi main bazar lama chomele ma mo ve lei turin me nen min tira thil min cha hnem boka kanin khai bor khop mai kaning lat kanu hi chu ma kalmai turania me chena ti deuh hlak hlaka ke ro kalo nui mai thung in kan then nu chon ma kan thil lei ho lo khai turin in tang lo chuaka oi zo thanin chawem ti pain nu te chon kan thil lei ho chu lo phor zunga chawlem lo ve ka ti chon chawlu tuk me na lo ti ve thunga in zirna zelani hi lal chuan changi phei chu nau te emo hi india khoya ma hiana mai na kal du lo shual deuh hleki ngai bial pa poi nei to tho nu te chon nui chung hena ti ya me chu nerna samai choi lai chuan nu te clinic lam hi ka kal to lo mai done mani ka ti chuan inga tinge karina nge na lo ti ta wata tiktak chuan ban ka du na chan ber chu roba ta ni in thenom kan ni po ti to nak line mu rang hi ka du lo ama point ka ngai dan hi min hria thiam pui thawin karing I kar le tanga exam tan tur kan ni to sia ka ti chuan ni taketro nia apoi le nem I zirna poimo beralom thadewin du tei po chana ti ve maya mase exam zo no po tho zom ka tum to chuang lowa I dorvela thona tur ka dap mayang ka ti dewa nuam lo tur dewa ka ti le chon anga kher le nem engma thongai lo ka ti khan nu te chana lo ti vata dikche uzo than
izir lai chau ngai tur me ne lo ti ve boka pocket money tur talin tum ve te thalom ka ti chuan nang hi chu even puitling thin tak nu te in mama le me mel pa hin lo ti ya taka robot ai shil to em ati le chuan shil lo ma se aphal mai chu ka ring ka ti ve taringota chai khama chuan me nen in level kan ti fa ya nu te pangpar ho kan hung sen boka zothan me lo leng phei ula nang ni pan hi in du tlat lo ti tu chu nu ma zoli ni awo yom lo e maya in rin ni bak ina kanom ngai hlei nem kanin du pon hi lo me chuan nui var chung hian atia don fo thlum tui tok kan nei nia lo e ro u nu ma zoli chuan nelom zet hian lo ti a kan nei vereng nimin pia kanuin mi lo thon treu lom tin me na chang wata lo e me ro u ka don fo tuin ti zo kang a hrim hrimin ina kom reng man si lo kimi so lo kom ve ro u nu ma zoli chuan ati le a me nen chuan kanin en zeu nia nakina kalo leng phei do nia kan ti ta ka chuan nge in o in lo len lo vai thian kum tur nei lo chu khor thlak ve sia voin pe chu boite ya puina hroi dai sia kan khu har lutuk numa zoli chuan omze nei deuh hian lo ti le a akal liam hnu chuan numa zoli hi chu pikam thai hi nirangot ama hi dam dup maya aril ru hi chiat phian karing me ne lo ti chuan chu kei pok aril ru chi ni ama ka pi ne in haula ka hret ru ka tangkhan nu thata ka ni chu ka ring lo Brian a he tiangom chana hian Brian a pi khana pu hiala ni kha uzo than kan va phei ve mai don mi me in alo ti dek chuan ka hrena ngi pe mi ka ti sep pe lo pom lo va phei ve chin mai la nui pa dewa lo ti chuan a chan ka hre mai eng ril ru nge mo ka put ni me nen chuan nu te kan threl nuwa numa zoli te in lama chuan kan va pheya alo re thep mai numa zual me chuan ati deuh sapa in chung lama om apron hat chunga kan ma lo ding pa lo ti tu chu robot anu pui tur ani nge karing ki a in tle min an niam dewa a mel thareu tak zet longhak ula ka han kowang dam da pa ti le chuan me nen chuan numa zoli nga kin sofa room lama chuan kan thuwa karin aina mu tlak ka beng bula me chuan lo ti sepa ka bu ngat reipo ka ngak lo numa zoli nen chuan lo in zui thla a oi in lo leng nga le lo in va fel ve numa zoli chuan lo ti vat kan lo leng lo ngam nang me chuan ti ve nga la he hi kimi chu ni hi nang ni ai chuan upa dewang chuan boi he hi merilini chuan pakati zo thani tin numa zoli chuan min in mel ria tir zunga ukimi chu kan bula lo thu ve a min lo kom ngal bor me che sual tak chu ni lo topang numa zol uroba thei ome me chuan ati de hluaya o ome pindan lama lekha poimo ain felin ka hria numa zoli chuan lo ti vat uzo thani hian mu lo ka duwa me chuan mi lo hok zeu pa hen atia ka en deuh vat enge mo hria deuh ni zo than robot a pindan khai hria ni lom ni numa zoli chuan lo ti vata ka chang lok theilo me chu ka en deuh renga amit meng te chuan min la signal ve nge zui I ka hrelo ka ti tak se pa chuan ka han hruayang che ukimi chuan lo ti a nuam lo ka tiang reng ril ru nuam lo deuh chung chuan in chung lama kan chho zuya robot a pindan chu ka hre chiang lu tuklet me hi eng idea thalo lu tuk nge mo nei ni robot ka mu du thu ka soi box si lo ka ban du thu ka hrel top mayang helai hi o ukimi chuan lo ti sepa lom thu te chu ka hril luam rengot pindan kong khar chu ka kik zewa chung lama tang chuan mi lo chhon vat ka valu chu doctor robot chuan mi lo be sevak lo ani cho kang chu mi lo en deuh vat chuna ka rim hria chuan ka ril ru ti buai hle pindan chung hi zuri manam tak zet ka vakal hnai deuh lai chuan a hmel dik che lo le amit menga tang chuan a in ti ka hre thei engei lo ti don a lo ti hmuta I thilenge ma soi pui che ka duwa ka ti chuan mi lo mel zokin le khabu chu bi le ngala soiro aron ti muk chuan tlang takin thalak lo nima se clinic atang hian ka bang duwa a hran pa pon le kha pek tho chu ka tuma ma se hril masak che ka duwa pangai tak chuan ka ti a doctor robata min san hun chu ka ngak deuh reng a hnu fea zo than fel ngati min tlan chiat sana turing oti zon
mit meng chau mel zetamin en chungin aron ti chuai rai chutiang lamani lo kati sep chuan ani lo chuaning wange aron ti rum ul mai ban ka duwa chu chu ni mai abak dang om lo kati vele ngat min hovia mi zoi suparon ti chuan kalu ka thingwat ka holo che nangma wanga ban tumpo ka ni heklo ka zirna ti boi pha ka du lo wanga ni tin dot ka soi taringot ka zirna ti boi pha hi chu lau lo maila ban ka tum chan dik tak chu robata wang hian ani menen wangwang nuwa thutna chuan a thut thla a ka din nanga chuan ka ding deuh reng a tha e ban na churon thelu tang che thochuak deuh hok pa a lo ti chuan chang lovin ka bunghut ringot min be to lo chuan a hoison ta daya nyom lo ka ti deuh chu ani ka chuak ngal mayang ka ti sepa in herakal mai ka tum chu ka ngai lu tuk che zo than fel ka hriat tur tok lek hian lo ti ya ka ril ru ti nem du lovin ka hoile du lo luitlat a mang khan thadeun om le ro zute in to lo la inu pui tur tan pasal thatak ni tumla ifanu tan pathaber ni tumbok ro ama nung chon chung chuan ka ti ya ka ril ru dik takani ka soi i mangai mi lo bula hlim takini om thei big dona mi aron ti chuan atong ria tangin min lo om nai deuh ti ka ria azo na chu chana pe kharsa ka ti hle muang changin lam chu ka hoya ifanu hi engki ma da poimo ma saberla ama hring tu nu po hi lam mangai thei mayang ka ti chuan doktor robata chu aner sak kalmai ka tum chu ka kuta lo chel le a thin thlang hal mai ka tum chu a chel nget lu tuklat in thlate ka ti chuan bultan thale mayang tak run hian lo ti ya ai mi pai ni don to thian chau kan ni thei to ang ka ti kha ka ti ngala ai ka du lo ka thei lo bok ya mei che du em hi engting e thian angin ka en theng che a lo ti chang run mai thian angin min en thei lo ni chuan i far nuangin min en ro ka ti let sak chu doktor robata chu zalo ti hriat je thiana ki ai suk min thla to ro ka ti le chuan thadeu chuan min thla maya engma po soito lo chuan man mo deuin ka chuak ngal vat ru matanga ka chuak che chu kongkhar chu hengin ka tho chuak ham ham hetiang hen om follow se ol sam takin ka thei hil thei mai tur hi nia sirle lam ka en chuan ukimi khan tre ya thing pui keng pa hen makti mel deuh hen milo en renga kalo chuk don to a ka ti ba nak urubata thing pui kan pelo konge thadeu hen lo ti ve maya min kalpel nu chuan ka tho huai thei in hnuai ka chuk nu chuan me meile numa zoli chuan lo ti ti bar bara hei zo than don foilo evero numa zoli chuan lo ti vat abula chuan va thu thlapa in ai ka elo zo kang ka ti chuan o nga tinge athum tu re wasin numa zoli chuan lo ti vara ai tukina kainem lu tuka ka hne deuh tat ka ti chuan min ti lui bik lo me main don foi zo nu chuan rei po kan thu to lo kan ho phei nga la ge ta ta kan chuak che chu brain kan tok lol oi he mi le ra hi saturday apo ina hen atang man lol lo me chuan ati vata lal chuan sang a ve che ibel palu len nen brain chuan lo ti let vat a ve zok chen kha pa kha ka then dai to me na ti chuan brain chu chek lak Hovatte zo thani ka bilok dunia melo en pain brain chuan ati le super u zo thani mingi hre velo me na lo ti hau mai nge ka hriat lawang yami brain chuan ati deuh mut a mingi ni ko kha te malo me na ti le chuan kalvat mai te brain chuan ati hluka me po chu kal ve mai enga tan nge min biak chui duwa ka ti chuan zana ka lo leng don chu ka hril du che aron ti toi tak enga tan nge lo len don ka ti le chuan iya mi thingtlang nu kati zo than fel tlangwal nula ina len chan chu arim don wanga ni mai alo ti hluk chu kaner nong mai a em lutuk wa phei toro ati le chuan saturday ate khoi kal reng renga kati sep doktor ka mulok aron ti bul tak saturday a eng doktor nge muwa kati le chu ivadil chu dewe o min en wangwang pa hen alo ti a min thil ve mai ta che tin ka phun chuak sep manzana ka thu soi kha ka fiam thu lo khami tan khan min pui thei tur doktor karon min mel chuk ngur pa thu tak zeta lo ti chuan i ru yai soi ve mai mo ka tia nui pa deuh hian ka ti ya ka soi mai lo lung oi lo wang reng ta ka ti pain min kalpel nul ka enjoy renga ka nui suk bok brain an dam doi nge tum ta chu ka lo hlim ve em rengot
khami chin kha zanina tanin kuata chuni le phot ro se o